Rawlthar pathumte chu mengfim kak chungin an rawn hawi let nghal thap a. Heti an nin an rawn en thap lai hian Chalhrum hlepa ngei chuan hma a hruai leh ta a. Heti an chhuah hnu hian kham ko lai ta vel hi an pan ding nghal chat a, rei lovah kham hnuai tak chu an va thleng ta a. Chalbura chuan a mit fim zet chu dekalh khawpa chiangin a han len a, hetah chiah hian an awmna kham hnuai atanga sang zetah kham panglai vel taka puk ni awm tak lo kawthliah te chu a hmu ta a ni. Mi hrangval Chalbura chuan khaw eng ruai tawh karah kham pang vel chu a melh ngar ngar mai a. Hetih lai hian rawl thar pathum te lahin an hotupa thil hmuh chu an lo hmuh ve avangin an tha a za leh et et tawh a. Kham hnuai velah hian zan lama an mi thah leh thlahlum ta te ruang lah a lo let pheng phung mai a. Ral hote hi an beisei aia an lo thih tam avangin an che fuh hle tih hi an hre khiau hlawm a. Mahse kham pang sang tak maia pukah te hian ral hote chu an tawm a nih chuan kai chilh mai dan an hre lo hle a. Chalbura bawk hian ral a rel leh loh zawngin rawl thar pathum te tan hi chuan chet lak dan a vang riau a ni ber a. Helai kham hi a awmna lai lah a ngaw chhah hle a, a pang hmun hrang hrangah te hian hrui hnawk leh thing tiak te a tam bakah a bung hle mai a. A san zawng lah hi tlak palh vaih zawngin a hnuai thlen thlak hmain mahni chhungte hming zawng zawng lam chhuah vek hmanna khawp a sang a ni a. Hei vang hian an tan hian chet sual vaih zawngin a hnuai lam lunghmunah te hian keh rum khawpa insawh theihna tur khawp hi a ni reng a. Mahse Chalhrum hlepa ralrel a sual ngai lo tih hi a fate pathum hian an hre reng a, Chalbura hian fing takin ral hi a rel leh ngei ang tih hi rawl thar pathumte ngaihdan nghet tak hi a ni. Chalbura chuan a fate pathum chu a han thlek a, chutah kham chung lam thlek chho leh pah chuan kan tum zawng kan hlen ngei a ngai e. Anni khian kham ep khawi lai pawh khi an bih ngun ve hle dawn avangin chung lam atanga kan beih khi an ngai a ni, a ti ta a. Heta a rel ang hian kham chung kaina laiah an awmna atanga chhim lamah chuan an han chho va, heti an tlan chhoh lai hian thawm nei lo turin rawl thar pathum te chu a fuih sauh sauh hlawm a. Rei lovah kham kaina laia lui te rawn luan liamna lai kha an han pawh leh a, helai lui te hi kham chung lam atanga a rawn luan avangin tuiin a hawrhna lai velah hian awlsam takin an lawn chho leh ta mai a. Kham chung an han thlen chuan an hmun chhinchhiahna zawn takah khan an han lut chho va. Chulai atang chuan kham kova bawk khup meuh chuan hnuai lam chu an han thlir leh ta a. Mahse sawi tawh angin kham panga puk te hi kham pang lai tak vela awm a ni a, hei vang hian chung lam atanga an han thlir thlak pawh hian puk awmna te hi a zuk thuk viau mai a. Chu mai bakah puk zawn velah te hian lung tohlawt a lo awm lo hle a. Hei vang hian puk tual zim te ah hian ral ho te hi rawn dak chhuak ngat sela chuan a chung lam hi an rawn hmu pha ngei awm e tih tur khawp a ni tlat mai a. Mahse ramhrui hnawk leh lungsam sur thla seng sung te chuan kham pang vel hi a bawh nasa hle tho mai a. Heng te hian an ni hi a hliah theih dan tur an zawn hi a ngai ta a ni. Chalbura chuan rawl thar pathum te chu a han thlek kual a, chutah a fapa Chalhleia chu en bing chat pah chuan Chalhlei Ngura nen khan hmar lam hretah khuan uai thlak theihna tur ramhrui zuk zawng teh u khai. Kham panga ramhrui uai thla chung te hi kan behchhan a ngai a, in uai thlakna laiah chuan rahbi tur in zawn nghal pawh a ngai e. Pu Kawkawah khuan vah thlen kan tum anga chet kan lak dan tur zawng kan la rel leh ang chu, a han ti sap a. Chalbura rawtna chu anni unau chuan an han bawh zui thuai a. Anni unau an liam hnu hian Chalbura chuan Raltawna chu puk awmna zawn atanga chhim lam hretah a chhohpui ta a. Anni pawh hian kham panga ramhrui uai thla sung te chu an han dap kual a. Rei lovah uai thlak ngamna tur khawpa rinawm chu an hmu ta a. Heti an inpeih khat takah hian muang lovin an han tawlh thla hret hret a. Mahse sawi tawngin kham lai tak awm vela puk te hi a la zuk thuk avangin anni pahnih pawh hian an bei rei ve hle a ni. Chalbura leh Raltawna te chuan kham lai ta vel chu an thleng ta ngei a. Hetia ral mina meng ngar tawh chunga an tan ruk auh tawh lai hian Khampang puk pan pheina lai tur hi an zawng nghal chak chak a. Mahse sawi tawngin khampang hi a mam deuh pur mai a. Khampang hi hmun sawm chuangah a inchhawr dawh deuh avangin tuna puk awmna lai hi a chhawr dawh rukna vel lungpher inchhawng mam deuh pur pangah tak niin an hria a. A hnuai mai mautlawn dawn vela thukah chuan a chhawr dawh ngana chu a awm ngei a. Mahse, a inchhawr dawhna lai te hi a pial deuh vut vek avangin Chalbura leh Raltawna te tan hian chet lak a harsa ang reng hle a. Mahse, mihring ngaihtuahna tha leh chak Chalbura hian an hrui vawn te hi thlah loh tur a ni e, tiin Raltawna chu tlak dal atan hman a tul thu a hrilh nghal a. He mi hnu hian ram hrui hrang hrang uai thla seng sung man phei zelin an tawlh phei ta a. Mahse, an chhukna lai hi puk kawthliah atang te hian a hnai lo hle a. Hmar lam atanga rawn kai tur Chalhlei leh Ngurhlei te unau pawh an ngaihtuah lek lek ta mai a. Heti chung hian mipa chuan a tum tawh a kiansan mai ngai lo tih zawng zawng an nei zo a ni ber a. Chalbura hian Khampang pukah te hian raltute emaw chu an awm ngei a a rin tlat avangin va luh chhuah hi a duh tlat tawh a ni ber mai. Chalburan hma hruaiin a hnungah ramhrui hrang hrang ban pah zelin Raltawna pawh a rawn tawlh zel a. Tuibur hmuam dahnih dawn vel laia reiah chuan puk chu an va hnaih ta hle a. Mahse sawi tawh angin puk ko vel hi lungpher inchhawng pial vet vut hlir a nih avangin hrui thla a vah luh mai hi a theih dawn hauh lo tih hi a lang reng mai a. Mahse Chalbura nge nge Rei tak buai lovin chung lamah a han inban chho thuai a, chuta tang chuan puk zawn takah puk ko chung lam atanga hnai zetah chuan a bet ta chaih a. Raltawna pawh a rawn inban kai ve thuai a, Raltawna hi a la nau deuh bawk nen tum khat chu a tawrh thla teuh hle nghe nghe a. Mahse rawl thar tum kho leh rilru huaisen Raltawna hi rilru fim takin a inham tang hman a, hetih lai hian Chalbura pawh a hlauthawng ve hman hial awm e. Chalbura chuan hmar lam atanga Chalhle leh Ngurhle te rawn tawlh chho ve mek chu a hmu nghal chat a, anni unau pawh hian rahbi mumal a awm lo tih hi an hriain ramhrui uai seng sung te chu an rawn man chho chat chat zel a. Mahse an awmna an rawn thlen hnaih tawh avangin an rawn thang rei lo hle a, heti an rawn thlen thuak tawh lai hian chung lama Chalbura leh Raltawna te lo bet ṭai hi an rawn hmu nghal chat bawk a. Chuti anni pahnihin an rawn thlek zauh zauh lai chuan Chalbura chuan a lo hui vat a, he mi hnu hian an rawn kai ve ta a. Pu ko pial vut mai chung lama hrui rinchhana an han bet meuh zawng a hau tak viau nge ni? Raltawna ban kham chu a meng zim san tawh mai a, rahchhan mumal awm ta bawk si lo chu a hahthlak hmel hle reng a. Chalbura lah zawi sapin a phun sap sap reng a. Chalbura hian Chalhlei leh Raltawna te hi anmahni lo veng tura a tih hnuah Ngurhle chu a ruala uai lut turin a hrilh ta a. Heta a rel dan chuan an uai luh hnu hian Chalhlei leh Raltawna te pawh inthen pa uai lut ve nghal tura tih an ni a. Khampang pukah hian an rin zuan luh dawn avangin inrin tawk pawh a ngai hle dawn tih te chu a sawi ngun hle a. Chu mai bakah ramhruia uai chung hian Khampang puk zawnah hian rang taka an tawlh thlak thut hi a ngai dawn a, An tawrh thlen ve leh hian zuan luh a hriam lek nghal pawh a ngai dawn a. Hetih lai hian ral hotel ah an lo awm hlauh a nih zawngin an rawn tlan chhuak ve mai awm e tih pawh Chalbura rin dan a ni a. Chutia an rawn tlan chhuak a nih chuan Chalhlei leh Raltawna te hian an lo zuan zui zat thei dawn a ni. Chelbura chuan a silai chu a hnung puak zauh va, mahse sawn tawlh nghal mai rem tura a siam rem a ngai tih hriain a ban veilam hnaih hretah a han sawn hnai hret a. Chu mi hnuah a milu lak chem chu a khel sirah dahin a han siam rem leh a, He mi hnu hian khai le ngur hlei i pa dung thulin chet i la tur a ni tih hria ang che. Nangni pahnih pawh kha hawi mai mai hman in ni lova, kan tlak luh rualin in rawn tawlh liam thla ve nghal tur a ni e. Ral an lo tawm a, an rawn tlan chhuah zawngin an darah rawn tum nghek ulangin an tluk hnuah rang takin sat nghal ang che u, a han ti sap a. Chalhlei leh Raltawna te lo bu nghat chu a han en nawn leh ngat a, chu mi hnuah muang changin a tawlh thla ta a. Rei lovah puk ko chung chiah chuan a han ding chat a. Hetih lai hian ngur hle pawh puk pakhat zawk ko chungah tak a ding ve chat bawk a. Chutah le Chalbura nge nge thawk leh khatah a ram hrui vawnna chu a han thlah dul thut a. Hetia a thlah dul ruala a tawlh liam thlak puat rual deuh thaw hian puk chhungah nge chuan a zuang lut ta zauh mai a. Chu veleh ngur hle pawh a rawn tawlh liam thla ve thuai a. Anni pahnih zuk thlawp zat hian Chalhlei leh Raltawna te pawh an rawn tawlh liam thla nghal thuak bawk a. Chalbura tawlh lu chiah chu tu emaw hian thlalakah tumin a rawn tin thuai a, mahse Chalbura ṭuan zawng a lo rang deuh nge ni? A lek chhuah awlsam zawk, a thal fang ving nghal zawk avang chuan chu pa chu puk kil lamah a bawk vak lut ta ṭawk ṭawk a. Hetih lai hian rawl thar pathum te lah puk chhungah chuan kun dah chungin an tlan kual nghal thuak thuak a. Anni pathum hian bitum fel tak neiin an bitum te chu an lo nuai nghal bian bian mai bawk a. Mahse ral ho tawm te hi mi paruk lai an lo ni tlat mai a, hei vang hian kham chhunga thir inkhak khawk rum rum karah hian Ngurhle chu a tlu ve ta hnawk a. Mahse Ngurhle hi a tho leh rang hle a, puk pahnih te hi a lo thuk bakah a mawng lamah a lo inkuak zawm tlat mai a. Helai a inzawmna laiah hian ral ho te hi an tlan lut diak a, Mahse a lehlam atanga rawn nawrtu Chalbura silai chu puk chhung chung lam lungthil rawn tla ur ur khawp a ring chuan a puak ta dur mai a. Chu mi rual chiah chuan pakhat chu a tlu hang nghal nawlh mai a, midang pali la dam te hi anni hian an nuai zui leh ta a ni. Ngur hle te, Chal hle te, Raltawna te unau thum chuan an bitum te chu an nawr na hle a. Hetih lai hian pa ber a chal hrum hle pala in a bitum pa Zuanghlim khaw pasal tha pakhat zawk Tawnliana chu puk bang chhim lam beh chhan chuan nawr bet in a nak bawr velah a vun peh hawk hawk khawp chuan a zai bawrh bawrh tawh mai a. Selthianga erawh a silai a a kah thluk tawp kha a ni a, Selthianga hian Chalbura hi a nakah a lo kap thawi ve hman nghe nghe kha a ni a. Mahse Chalhrum hlepa zawng pasal tha dangte hian an khan lo deuh nge ni? Selthianga hian a thal fang hnihna a chhuah leh hmain a chaldarah a lo kap thawr mai a. Tunah lah Tawnliana chu puk banga a nawr beh rual chuan a milu lak chem humna ban a chhawk sak hman reng tawh a. Mahse thih dawnah meuh hi zawng mihringte hian chet kan thaw lui hram lo thei lo tih hriat takin Tawnliana hian Chalbura hi keuh tumin a la bei nasa hle a. Mahse Chalbura thapui fei zet avang hian tiang hian Chalbura hian nem bet tlat chungin a zai mawlh mawlh ta mai a. Chalbura hian a nghawngah a zai emaw, a sah sak emaw thei mai bik lova, a kut lehlamin Tawnliana ban la tha lam a chelh bet tlat chung hian Tawnliana hian a kut bung tawh lam hian Chalbura chem hi a lo dang ve hram hram tlat mai a. Hetah chiah hian Chalbura hian a rem dan ang angin a zai ta mawlh mawlh mai a ni ber a. Mahse rei tak zai ngai lovin rilbaw hnuangin Tawnliana chu a thu ta hnawk a. Hetih lai hian a fate ho pawhin an bitum theuh te chu an lo sak rak chuah chuah tawh a, anni ho hian an bitum te hi pu kil lamah an lo nawr beh tawh vangin Zuanghlim khaw tlangval anmahni aia kum upa daih tawh te hian an khan ngang lo a ni ber mai. Pasalṭha pali te thawm a han reh duk lai chuan an mitha te chuan puk chhuatah an thih sual avangin an ke an khawng khur ngar ngar hlawm a. Heti an chet thawhna an hlen hnu hian Chalbura chuan ngur hle nak hliam lai chu a han en chian sak a. Ani ngur hle thisen hi a lo chhuak ve nual a, amah Chalbura lah a nakah tak a hliam ve tho avangin ramhmul damdawi an mamawh ta hle a. Chalhlei leh Raltawna te pawh hi an hliam ve nual a, mahse anni hi chu ral an beihna lamah hian an chet lak a fuh loh zeuh avanga puk chhung lunghriam vel tea an intai palhna vel hi a ni a. Chalbura chuan an vai chuan a han hui khawm a, chutah mitmeng rum ram mai leh tang zeta melh kualin, Khai le, nangni ho hian chet lak inthiam a ngai hle tih hi hre nawn leh teh u khai. Heng ho aia tam hi hmachhawn tur kan la nei a, anni ho chuan an khua an kai hmain kan um zui leh thuai a ngai a ni. Hun hian min nghak ve hlei lova, kan khawdai do in nih theihna tur kawng hi sial sain a awm reng alawm maw? Tih leh puk pawn lama chhuah pah a thlek chu a han rual a. Hetih lai hian rual thar pathum te chuan an ral thah tak te sam zial chu an lu vun chawpin an lo hlep mawlh mawlh a. Heti an tih mai loh hi zawngin an ral thah lu te hi rimtui lo zeta khai reng leh rit sak taka chet hi an tan thil tih chi a ni lem lo va. Hei vang hian heti an lu vun hleh mai hi Chalbura rel lawk dan a ni a. Tunah hian mi luvun te hi rawtulah an thil tuar tawh reng a. Mahse hmabak an la ngah hlein a lang a, Chalbura sawi ang takin hun lah a liam zung zung avangin Chalbura hi a hmanhmawh tawh hle a ni. Chalbura chuan kham chung lamah kai aiin tiin kham hnuai lama tawlh thlak chu a han rawt a. He a rawtna ang hian hmanhmawhin an han chhuak a, rei lovah kham hnuaiah bawk chuan harsa lutuk lovin hrui hmang te chuan an tawlh thleng ta vek a. Kham hnuaiah hian Chalbura hian ral a han rel leh a, heta a rel danah chuan kham hi hmar lamah hel a, tlak lama luh thlak tur tih hi a ni ta a. Mahse chawkaw puar lova chet la an ni a, hei vang hian hmun rem laiah tuk thuan tur te an han chhum ta sawk sawk a. Heti an buai lai hian a la hma deuh bawk nen Chalhlei leh Raltawna te chuan therhlo ilo an han zawng a, mahse ram ar leh vahrit ilo a lo van deuh avangin meibu te an kheh hnuah an let leh ta a. Reilovah tuk thuan chu an han bar sawk sawk a, an han kham hnu chuan Chalbura bawk chuan ral rel lehin Khai le e, kham hi hmar lamah kan hel ang ka tih kha maw? Ral hote khan kham chung lam atang khian tlak lam an pan ngei a, chuti a nih chuan keini hian hmar lam atangin kan leh ve dawn a ni. Anni ho hian an rawn kalna lam kha an pan ngam tawh lo niin a lang a, kan hetih takah hi zawng rei nghah a zawn ngai lova kan intawh chilh mai pawh ka ring e, a han ti sap a. Hetia an inpeih khat hnua a ral rel dan a sawi hnu hian an han chhuak thuai a. A rel angin Khamdung thla hi hmar lama an hel deuh hlek hnuah tlak lamah an liam zui ta a ni. Khiangtlang khaw keite huai ti tea an sawi hial thin Chalbura meuh zawngin a keite rawn thang lian leh mek hruaite chu a hrual hneh hle a. Anni pathum hi rawl thar mah ni se ral hma an duai loh zia te, an tana thil hlauhawm pawh hrilh chawp ngai lova an veh chat chat thei hian Chalbura hi a tilawm hle a. Tunah hian ral lu hi lu sawm chuang an lak tawh avangin Chalbur leh a kawi te hlauhawmzia hi a thang ropui dawn tih lah a hriat hle a. Lusei fate tlang tinah hian heng pasal tha rual te hming hi a lian ber dawn e tih tur an ni nghal hial mai a. Heng zawng zawng te hi Chalbura hian a hmu ru nghal khiau bawk a, chi tha nge nge zawngin amah ang chia chi tha dang a chhuah tih zawng zawng a ni ta berin a hre ve hial a. Mahse anni unau thum hi a fak duh hauh lo thung a, an la naupan hlawm avangin chawimawina hi chak loh phah nan an hman a hlau a ni ber mai. Tlak lam ngawpui chhah zetah an lut thuk ta hle a, tuna an luh thlakna lai hi kham chung khan a zawm thlak rui avangin an ral ep te chu an la tawng leh ngei ang tih hi Chalbura rin dan a ni a. Mahse he mini nilenga an vah hnu pawh hian Zuanghlim khawval upa Kut Denga leh a kawi te hi an hmu hauh lo mai a, an hnu hma erawh an hmu nual a, heng an hnu hma te lah hi ni chuang tawh a nih hmel hle vek a. Chalbura chuan a fapa te ho chu a han thlek kual a, Kan hnuchhui te hi a thar lua ta lo ria ve. Khawi lai pawh kha bih fiah zel ulangin kan ral veh te hi chuti maia tha awlsam tura tap an ni dawn lo tih pawh hriat a ngai e, a han ti ta sap a. Mahse an vah darh leh hlek lai pawhin anmahni tak hi an hmu thei hlek lo va. An hetih takah hi chuan riahbuk sualna lai tur hmun biru an zawng ta a ni. Zanriah te an han bar kham hnu chuan Chalbura chuan an hliam neih te chuan a tu rem tih te, an khawsak ṭuan a fum phah em tih te chu a han zawt a. A bikin ngur hle hi a nat deuh ber avangin ani hi a en bing deuh va. Mahse ngur hle chuan a pa Chalbura mithmuha na nei anga lan chu a lo tum lo ve hle a. Ngur hle hian a pa leh a pate hi a entawn nasat avangin anni pahnih mithmuhah hian duap kai a tum ngai reng reng lo va. Heng avang te hian a pate chu fiah kek kawkin a han en a, Ka tha e, ka pa. Heng te mai mai zawng chawlem ti nuam tawk lek a ni e, in lo tih thin kha maw? a han ti sap a. Chalbura chu a han then sak a, Pasal tha te chuan hliam kan tawh pawhin chet fum nan hman loh tur a ni reng a ni. Hei, ral hote kha keini let sawm dawna tam an la ni tih lah a lang reng a. Hetianga tam te nena inmalphilna angah hian a tam zawk te tan inhual pin theihna hun a tam thin avangin hnung lam leh hma lama mit nei anga kan awm a tha e, a han ti leh sap a. Rei lovah mut zai an han rel a, Chalbur hian a fate hi an hah a rin avangin tumah ral venga indah pawh a tul lem loh thu a sawi hmiah mai a. Rawlthar pathumte chuan an hotupa rawtna chu mak an ti hle a, a nihna takah chuan an zingah pahnihte tal hian ral ven an ngai ngei ang tih hi an lo inrin dan a ni a. Mahse Chalbura chuan kan riah buk hi a ral muang tawk e, hetiang hmun birua riah te hi zawngin ral ven buai hi a tul lem lo a ni, a ti hmiah mai a. Hetia an hotupa berin a rel tak tlatah hi chuan an han mu thuai a. An muttui tak tak hnu zan rei lamah chuan Chalbura hian ral a veng ta hmiah mai a. Hetia a fate mut ngam tir a duh avang hian ral hi amah ngei hian ven a tum sa daih tawh a. An ni rawl thar te hi chen a hle mahse mut chawlh an mamawh tih hi a hmuh hmaih lo a ni. A tuk thim thinah an han harh hlawl tihah chuan Chalbura ber zunram thia rawn let leh chu an ni unau thum chuan an lo en thap a. An hotupa hi an thawh khalh lo nia an hriat avangin rawlthar pathum te hi an zak ru hle a. Heti karah hian zan rei lamah khan ral a veng tlaivar a ni tih te hi an hre hauh lova. Mahse Chalbura chuan an kum a la naupan zia a hria a. Hei vang hian pasal tha dik tak te anga rilru puitlinna an la nei lo tih a hriat avangin hahdam tir zeuh zeuh hi an mamawh tlat reng a. Rei lovah tuk chuan an han rel sawk sawk a, an han inbawl peih hnu chuan hun rial lovin an bar zui ta mawlh mawlh a. An han kham fel hnu chuan Chalbura chuan ral a han rel leh a, heta a ral rel leh danah chuan an hnu hma te chu chhui zui leh a, an tawmkhawmna chu hriat tawh ngei tur a ni e tih chu a ni ta a. Rawlthar pathum te lah zan lamah an mu tha bawk nen an thapui a tho leh at tawh a, an hotupa lah heti khawpa mihrang leh rorum a lo ni bawk nen an han chhuah leh lai te chuan an che rang leh ta thoh thoh kher mai. Nilengin an han vak leh a, heti an duhna hmun taka an han vah takah meuh hi zawng Zuanghlim khawval upa Kut Denga leh a naute ho tlan liamna lai kham ep kha an chil chhuak ta dap mai a. Mahse helai kham ep khawthlang lamah hian hnu hma tih loh chu an buk hlui tak ngial pawh a lo awm hauh lova, hei hian Chalbur meuh pawh a ti tang ru teuh tawh a. Tunah lah khu a thim leh lek lek a ni tawh a, an hnu hma te lah a hlui lam a nih vek tawh avangin Chalbur hian ngaihdan a siam hlei thei lo hle a. Hetia khu a thim ruih tawh chung hian Chalbura chuan an hnu hma thar tal zawng kan hmu reng reng tur a ni tiin chhim lam hretah a han lut leh a. Helaiah hian kawr thuk zet a vah pawh hnuah kawrah chuan thingtuai khan kai a lo awm ta ngei a. Hmanhmawh zetin chu thingtuai khan kai te chu a han zawh thuai a. Kawr lehlam kam a va kai hlawl hnu hian hnuhma te chu a hmu zui leh ta zel a. Hetih lai hian rawlthar pathum te pawhin thalngul kuai sa mevin an rawn zui tham tham hlawm a, reilovah kawr lehlam chu an rawn kai fel ve ta diak a. Heti an hnu hma chiang zawk an hmuh takah hian chhim zawngin an han zawh zui thuai a, he hnu an chhuina lamah hian zan a thleng ta thak a. Mahse hetia khu a thim ruih tawh hnu hian ral hote riahbuk hmun hlui an thleng ta hlawl a, He an riahbuk kalsan hian an kal kual dan a ti chiang ta viau mai a. Chalbura chuan ro a han rel leh a, heta a rorel dan chuan riah hmun buk hran sual lovin ralhote riah buk hmun hlui chu an luah zui ta a. He mi zan hian Chalbura chuan ral vengah a fapa Chalhle chu a han ruat a, ani hi hliam awm ti nuam lo tur nei lo ber a nih avangin Chalbura hian ding se a ti a ni. Chelbur leh a keite kawlh hruai pathumte hian helai hi ralhote hian an kalsanna a la rei lutuk lo tih hi an hre ngei a, a rei berah ni khat bak a ni lovang tih hi an hnu hmaah hian a hriat theih reng a. Mahse khua hian a thim hnan tlat mai a, ral ramah zawng zan thilah meichher lak kai mai hi a rem teuh a a hriat loh avangin an hnuchhui hi Chalbur hian chawlh a ngai ta tih a rawn sawi ta sap a. Heti an chawl rih chung hian ralhote chu an awm hla lutuk tawh lovang tih hi Chalbura ngaihdan a ni a, hei vang hian ral veng pawh an indah ngei hi a ngaiin a hria a ni. Zanlai pel lam tawhah Chalhle chuan an chhak lama thawm awm leh thin chu a han thlek leh zauh va. Hetih lai hian ruat lawk ni hauh lovin a unaute pahnih Raltawna leh Ngurhlei te chuan keini kan din a hun ve tawh e. Tlem tal i chhin a ngai a, hetia kan inchhawk zel loh hi zawngin i chau dah ange tiin thawm nei hauh lovin an rawn tho ta tham tham a. Chalhle chuan a lo hnial thuai a, Heti a hnial rual hian an buk chhak lama thawm awm leh thin chu chian a duh thu a lo sawi var a. Chutah meuh zawng khaw thim tak karah an ral leh piah vela thingthla var te chuah chuah te, an chhak lawk kham chhawr dawh vela tau meichher chhi inzui te thliah thliah te chu ngur hle leh ral tawna te chuan an han thlek leh vang vang a. Chutia hmun hrang hrang hawi kuala thawm an ngaihchan ve reng lai chuan zawi zetin thawm chu an hre ve ta a. Chu ve leh ngur hle chuan a unaute pahnih chu zawi sapa biain ral an nih tak a leh kan beih mi Tiru khai, a hual zau zawngin i han chian ilangin an vai khian i han nawk darh vek teh ang u tih leh chhuah chhoh chu a rual ta a. Ngur hlei hi a unaute pahnih hi an tlak lam leh chhuah lamah helin an thlawp chho nghal chat a, rei lovah thawm awmna lai zawn vel chu an thleng chho ta a ni. Rawlthar pathumte chuan thim zingah an thawm hriatna lai chu an han ngaichang a, helai hi an buk atanga an tlan mek luite hnar kin chiah lungpher zau ang reng fe a bawh vungna lai takah thing lian fe fein a kar cheh kar thim deuh ruih mai a ni a. Luite hnar hi he lungpher hnuaiah hian a luang tlang a, lungpher hi awm chen ngawt a sang a nih bakah a hnuai puk ruih hi patling tan pawha vah luh mai theihna tur khawpa zau niin an hria a. Chu lungpher hnuai atang ngei chuan thawm hi a rawn chhuak niin an hria a, luite luang ri ker ker karah he thawm ri leh deuh rut rut thin hi an hre chiang ang reng tawh hle a. Hetia lungpher thlam hmun tiat ai mah a lian hnuai an han hnaih hret hret lai hian Chalbura pawh a rawn thleng ve tawh a, hetia an han kim takah hi chuan thim zingah inhmu deuh ruai chungin lungpher chu an hual titih chu a ni ta mai a. An vai hian he thawm hi ralhote thawm a ni lo tih an hre tlang vek a, a rik dan lah hi lung innawt ri deuh rut rut ang deuh tak a nih avangin Khiangtlang mihrang val rualte hian ngaihdan eng emaw tak an siam ru khiau hlawm a. Hetih lai hian inhrilh chawp ngai hauh lovin lungpher hnuai vel hi kun chungin an bih kual dah dah hlawm a, mahse rei an bih hmain lungpher hnuai atang ngei chuan ngalchang lian mangkheng mai. A ngho ngawt pawh pipu ten tawng a chen e tia an lo sawi uar fo thin ang ngei kha a rawn hawk chhuak ta dut mai a. Hetia a rawn phit chhuah dut Raltawna chu thlek thuak pah chuan rawn tai thluk tawp a tum pah fur bawk a. Mahse Raltawna hi mak khawpa rangin a lo zuang sawn zauh mai a. Hetia a zuan sawn rual hian a thal fang pawh inleh thak pahin a thlak vung nghal fua bawk a. A ni phe nghal vat hi a unau pahnihte hian zei em em maiin a sir tawn tawnah an rawn thlawp nghal zat a. Heta hlauhna chhe te mah nei lova an unau thuma ngalchang an han um zet hi zawng an thawm a rapthlak zawk hial mai. A fate pathumin ngalchang an um liam lai chu Chalbura chuan an sir chhuah lamah a zuk leh khalh thuai a. Heti an ni a zuk tlak khalh lai hian rawlthar pathum te tai tum hian ngalchang chuan mual rem laiah a rawn leh bawh ta thut mai a. Hetah meuh hi zawng rawlthar pathum te han zuang kual leh an kun kual te, a chang leh lei hrulah chak tak taka an han tleng thuak thuak thin te hian helai mual lei hnawng chuap te hi sial ek tiat tiatin an len khawk ur ur mai a. Heti an ṭan chhan lei a han khawh ur ur takah meuh hi zawng ngalchang meuh pawh a hawk ring theiin amah hual bet tlat chunga zuang kual thuak thuak ṭhin. Lusei rawl thar pathum te chu tai fuh a tum ngawrh sauh sauh mai a. Mahse anni pathum hi phir thum ang mai an nih chu sawi loh. An rum dat dat ṭhin te chuan eng sawi lo mahse an thisenah an chet dan tur inhrilh tawnna an nei a nia nge tih theiin an inthurual thei em em mai a. A tute mah hi a duh ang takin ngalchang hian a tai fuh thei reng reng lo mai a. Heti an chhaih pah hian a kha tawkin thalfang an rawn chhuah pah zawk zawk reng bawk a. Heti an inbeih buai lai hian Chalbura lahin thlang lam atangin a silai a tinkual zeuh zeuh pahin a rawn hnaih chho ta hle bawk a. Mahse a fate pathum hi an chet dan a rum rah hle tih hi a rawn hmu nghal chat a. Anni unau thum hian tlan kual zuai zuai pahin ngalchang hi an chhaih buai tih a lan reng avangin anmahni zawk hi kah palh a hlau ta deuh riau mai a. A ni lah taka anni unau thumin a laia ngalchang vir kual thuak thuak reng an chhaih dan hi a rum rah em em mai a. A chang leh hnai fe fe ah an zuan luh loh leh lei hrulah te tawlh luh puat puat pahin an kap ngek leh ruai ruai thin a. Mahse duh ang taka veh hmasa an ni ta bik lo va, hei vang hian ngalchang sahuat laiah tak hian an kap hlei thei mai bik lo tih hi a hriat theih viau thung a. Ngalcheng hian an thalfang te erawh a dawng malh malh hle tih hi a hriat hle a. Heti chung hian Ngalchang hian tu emaw ber hi chu taihlum ngei a tum tih lah a hriat. An innuaina mual zawl dur hi tlansan emaw, insasengsan emaw a tum tawh bik der lo. Ngalchang kawlh zet mai chuan a zan mit chu a hmang thiam hle a. Mahse a mi beih lusei rawl thar pathum te che rang lutuk hian ramsa te hi siamtu hian mihring te aiin a siam chungnung lo hle tih hi a lan chian tir tlat tawh a. Hei vang hian ral lukhai thiampa Hranghle khaw rawl thar pathum te hian hriam an thlak khum teh fo mai a. An thlang lam atang hian chalhrum hlepa la in keini ral nawp lai meuh min han thawn buai teh ei chu ni tia rum ngal ngal chungin silai ni lovin a thal fang zawk chuan a rawn sai ve zawk zawk reng bawk a. Mahse Chalbura hian Nghalchang hi a hnuk chhattu nih a tum hauh lova, chu mai bakah a fate pathum hian sual hlum thak se a duh tlat avangin rawn inrawlh dan tawk a hre hle tlat mai a. A nihna takah chuan an sir velah a lo veng a ni zawk ber a, an che sual lutuk tur hi a veng tih hriat takin a lo thlir pah a ni. Nghalchang leh rawlthar pathum te insualna mualtea thingṭiak buk ṭawi tak tak te, Ramhrui inzam hnawk tak tak te chu khawte lal mual tiat laiin a petin a pe hen hun tawh a. Heti an han chaih zal deuh takah phei hi chuan thalfang pawh chhuah duh tawh lovin rawl thar pathum te hian chem tum nen an chhaih zui ta mai a. Hetah meuh phei hi zawng khawvar tan mai tawh hnuaiah Lusei hnam thisenin a hrin rawl thar pathum te che vel hi a hmuhnawm tih piah lam a ni tawh a. Ngalchang hian vawi tam a lu chu lenin a ngho hi a che lek hle chungin anni pathum hi an thlawk thei ta emaw tih turin sang fe fe a a tai hman si lovin an zuang kang zawk zawk hlawm mai a. Heti an zuan pah hian hnuai lamah an chem tum te chu an chhuk vai hman ziah mai bawk a. Hetiang reng renga an han chet takah hi zawng ngalchang meuh pawhin chet ngaihna hre tawh mang lovin thaw hruam hruam chungin a vir tawn zuk zuk reng tawh mai a. Hetia a la vir tawn reng lai hi Tawna'n a meiah a rawn pawt her sawk a, chutia a her sawk lai chu ngur hlei leh chal hlei te chuan lei hrulah tleng puat pahin a kaihza tha hnung lam an rawn chhah sak leh ta thawt mai a. Hetah meuh hi zawng a pang pum deuh thaw a thisenin a bual zui tawh chung hian ngalchang hi a thu ta luau mai a. A ke hnung lam kaihza tha rek lai thapui a chhum ve ve tawh avangin a tan ui thut vung mai loh hi chu thawh leh ngaihna a awm tawh tlat lo a ni. Ngalchang thu luau lai chu an duh tawk maiin a lu bawrah te an han sat leh nghek nghek a. Mahse heti a che sawn hlei thei tawh lo chung hian ngalchang meuh zawngin a lu hi a lo la thle kual thei nasa mai a. Hei vang hian Chalhlei pawh tum khat chu a banah a lo tai thawi thuak mai a. Mahse a ban ding lam thler hak hi Chalhlei hian eng atan vak a ngai lo hle a. Heti a han tai thawi hnu hian ngawrh zawkin an han sual rawn zui leh ta a. Chutah meuh zawng nghal chang meuh pawh a thle ta buk a. A lu hi an sah nasat tawh avangin a bawk zal chu a ni ta mai a. Heti a leh reng tawh lai hian anni unau thum lahin a lu bawrah te chuan tum li nga lai chu an han sat leh ngheng ngheng a. Heta chinah hi chuan nghalmal thankin mum kung mai hian rawl thar pathum te hi a thih phah ta nge nge a. Chalbura chuan a fate pathum chu muang changin a rawn pan chhat chhat a. Hetih lai hian anni pathum lah nghalchang pang vel tlawh chuan kun dahin an chem lekin an lo la ding ran hlawm a. Mahse nghalchang chu a la phu deuh uih uih e tih loh chu che leh tur a awm zui lo tawp a ni ber a. Hetiang khawpa sahlo awm leh kawlh si, thal leh chem tuma an han sual hlum thak mai hian Chalbura hi a ti hlim veng veng hi a ni ber a. Mahse sawi tawh angin a langin a fak duh chuang hauh lova, tama ei tur mumal ei lova an tapna chin a rei ve deuh tawh bawk nen nghalchang sa an han chan lai te chuan an hlim tlang hle a. Mahse anni pali tan nghalchang meuh zawng chan zova phur vek tur chuan an ri thaw ve hle dawn tih an inhria a. Chu a chhapah ral ho te hnu la chhui zel a ngai bawk nen, khai le, hmanhmawha kan chet zawng a ngai ta e. Kan fun tawk bak kha chu han ur thuai ilangin kan ursa te chu thing lerah te khian bawm rangah kan khai mai a ngai a ni. A ti tha tha tih loh kha chu lak a rem dawn lo va, chu pawh kan let leh tak a leh kan la leh thei chauh tih mai hi a ni e, a rawn ti ta a. Heti an hotupa berin rawtna a rawn neih takah chuan an han che zui thuai thuai a. Ralrama chetla an nih miau avangin sa te chu an ur uluk hman tawh lo a ni ber a. Bawmrang erawh uluk zetin an tah a. Chunglam thingzar karah te an khai dawn avangin mu leh cho ak te lakah a him theih nan phelsepin chhung lamah bawmrang te chu an ram thuah vek a. An han inpeih hnu chuan chhun lai an kai dawn ta hial mai a. Mahse Chalbura hian ral ho te hi an thlen chin hriat a duh avang leh innawr leh rep rep mai hi a la chak riau mai a. Ani ang tho hian rawl thar pathum te lah an za leh zak tawh a. Mahse an pum a ruak lam tawh avangin hmanhmawh takin ei an rel leh ta thuai thuai a. Rei lovah chaw chu an han bar sawk sawk a, hetia an han ei kham hnu hian Zuanghlim val upa Kut Denga te hu hnu hma chu chhim hawi zelin an chhui chho leh ta a ni. Khiangtlang khaw pasal tha pali te meuh zawng an ngal tha a chak par par bawk a, an kal chak kher mai. Chalbur la inkal dan khan tha a hre hle a, hnuhma te hian chhim lam a pan deuh hnuah khawchhak a hawi telh telh a. Chalbur hian hnuhma kal dan hi awlsam te te a tlak khalh dan a hre hle a, rawl thar tir te a nih lai ata ngawpui kara vak lian thak a nihna avang hian Chalbur kher kher hi zawng ngawpui hnuaiah hian a hlauhawm ting hi a ni mai a. Hei ngei hi Zuanghlim val upa Kut Denga leh a kawi te lahin an chet sual phah nasa hle kha a ni a. Kut Denga hian a naute ho hi hmun him thlenpui hram bak chu engmah a ngaihtuah tawh lo tih hi an hnu hmaah hian a lang viau a ni. Chalbura chuan rawl thar pathum te chu a han thlek zauh va, hetih lai hian luite pakhat hmar lamah hnu hma an hmuh nual avangin luite hi an zawh mek a. Chutah eng dang sawi ta lo chuan anni pathum chu a han mitmei leh zauh va, hetia a mitmenga eng thu emaw a han hrilh ve leh hian rawl thar pathum te hi luite hnar veh hian an insem darh nghal chu a ni ta mai a. Anni pathum an vah chhoh lai hian Chalhrum hlepa pawh hniam feah kun chungin a silai ngul lek kawh vahin a put chho chak hle a. Luite hnar hual dan lah hi an thiam bawk nen ral an ni emaw sa an ni emaw Luite hnarah hian an mi veh te hi an lo awm a nih ngat zawngin an nasa lo mai dawn tih hi hai chi a ni tawh lo. Mahse rawl thar pathum te hian luite hnar hi an han thlenah an beisei an hmu ta lo va, Chalbura pawh a rawn lan nghal avangin an han inberawn leh ta a. Chalbura hian an hnu hmaah hian luite hnarah hian an lo tawmkhawm a rin teh nen an han nang ta lo hi pawi a ti hle a. Luite kam velah hian ei tur i lo an vai tih an hnu hmaah Chalbura hian a hmuh thiam avangin an veh ta kha a ni a. Luite hnar mual rem zetah hian a rin ang ngeiin an chawlhna hmun a lo awm ngei a. Helai hi an chen bel deuh hlarh danah an chawl rei ang reng hle a ni tih pawh a hriat hle a. Mahse anni hi an riak lo niin a lang a, an heti takah hi chuan Chalbura chuan rawl thar pathum te chu enkual lehin an hnute hi an khawchhak a hawi tak avangin tun ai hian kan hmanhmawh a ngai ta. Zan lamah pawh chawlh theih a ni tawh lo hial thei a, Zuanghlim khua hi khawchhakah a awm avangin tuna kan tlakna lai atang hian a hla lua ta lo niin a lang e, a ti zawi ta sap a. Hotupa berin a hmuh dan a sawi takah hi chuan rawl thar pathum te hi an hmanhmawh ta hle a, anni unau thum hian a tam zawk an la khawih buai leh tak loh avang hian an khaw laka rammu tham an la awmin an hria a ni. Chalbura rel ang ngeiin khawthim hnuaiah khawthim hnuah pawh hnuhma te chu an la zui zel a, Mahse khawthim hnuaiah meuh zawng an hnu hma chu a lan tak mang loh avangin an kal khan tur awm ang chu an rin zawh ta tho tho va. Heti an khan tur awm ang an zawh lai hian pasal tha pali te hi an tha a tho zual hle a. Chalbura phei chuan Zuanghlim val upa leh a kawi te hian an khaw lam an pan tlat tawh tih hi a hmuh dan a ni a. A rin ang ngeiin thim ṭin van a var tirah Zuanghlim dai chu an han kai ta hlawl a. Hetah meuh hi zawng chal bur mai ni lo, rawl thar kawlh zet zet pathum te hi an inseh ruh nasa tawh mai a. An hruaitupa kha a fin zialah a lang reng a, ani khan an chet sualna kha chak taka tlansanin a kawi midang te pawh kha anni hian an that fai vek dawn tih kha a lo man pha vek mai tih hi a lang reng mai a. He mi piah lamah anni ho hi an hlauhawm zia te An chet dan rum ra tak tak leh fing chung chuang tak te avang khan ngawpui hnuaiah zawng ep let chi an ni lo tih te hi a man thiam vek niin a lang a ni ber a. Hei hi a dikna ti lang chiang turin tunah hian anmahni khuaah ngei an chhui kai ta reng a, hei hian ralpui rel pawh a ti harsa riau tawh a. Zuanghlim khua hi khaw lian tak a nih avangin khan lah an ven thuah nasa ang tih hi a hriat vek tawh a. An val upa khan an khaw ven dan tur te hi a rel fel tawh sa ang tih pawh hriat sa tluk a ni tawh a. Hei vang tak hian Chalbura hian hliam an nei nual tawh bawk nen tun atan zawng ral lu kan khai tam tawk tawh alawm maw? Kan khaw lamah let leh ta rih ilangin a thawh hnih nan a tul taka leh rawl rala chet leh ni teh se a ti ta a. Rawlthar pathumte chuan an hotupa rutna chu an zawm hreh ve hle a. Mahse pasal tha a lo tak Chalbura hian rawlthar thaza tak tak te hi Zuanghlim khua a luhpui mai zawngin an phur luatah an chet sual hi a hlau ru riau a ni ber a. Heti rual hian an tan chetna kawng a kuaim tih te chu a thli thlai reng a duh a. Hei vang hian kan let leh hmain anmahni runa kan thawh hun atan dai hnai te khi kan bih fiah leh ngat chu a ngai e. Khuai hi nghak thim ta phawt ilangin zan in lamah zawng khawkhan khi kan hawn kai reng reng ang chu tiin rawtna thar a siam leh ta a ni. Zuanghlim khawchhuah lamah Khiangtlang khaw pasal tha kawlh zet zet pali te chu an inkhuar a, an tawmna hmun hi dai hnai takah lei min bir nghut hnuai chhang leh per hmun hnuaiah a ni a. Helai hmun hi khawmite hian an lut ngai lo tih a hriat hle a, sawi tawh angin lei min chhe zet hnuai ko bung vut mai a nih avangin hmeichhia te tan phei chuan kal chi rual a ni lo reng a. Helai hi chhang leh perh te, lo chhia leh ramhrui hnawk chhah zetin a khuh lui a, a buk san zawng ngawt pawh vah ngai lohna lai a ni bawk nen patling dung chen dawn dawn a ni nghe nghe a. Chalbura chuan an serep hem hmin sa te chu a han phawrh a, hetia an in ei in a hun tih a hrilh hnu hian rawlthar pathum te pawhin an sahmima sarep hem hmin sa te chu an phawrhin an hmawm ve ta mawlh mawlh a. Mahse he mi zing tuk thuan bar kham hlawtah hian chhuah lam khanah chuan mualdung inkawh thla zawhin mi panga lai te hi an rawn lang a, Anni hian an khawdai hi an rawn luh nghal mai avangin Chalbura te pa Faza tan hian lo thahna hun lah a awm hlek lo mai a. Anni ho lah hi tlangval leh pa phanchang lam tawh te an ni hlawm a, hei hian Chalbura ngaih hi a ti tha chiah lo hle a. Anni hi chhuah lam daiah mualkil pakhat leh tlangau ten an rawn hmuak ta deuh deuh mai a. Heta meuh hi zawng Chalbura chuan a kawi te chu zawi sapa biain Sawngmite thuken saw kan hriat a ngai a ni. An mualkil meuhin a hmuh hial ni ta zawng thu pawimawh an zak kep tih a lang reng e. Hei an khawsazia hian ka ngaih a ti tha lo riau a, kan heti takah chuan keiin ka han bih thla ang e tih leh an tawmna lai chu hnuai lama hel tura chhuah chu a han rual a. Heti a nih a chhuah lai hian rawlthar pathum te hian zui an han tum ve uk uk a, mahse khawla eng ruih avang chuan Chalbura chuan let leh turin a lo ti ta thuai a. Chalbura chhuak ta chuan mi panga leh Zuanghlim khawmual kil intawkkhawm chiah te chu hnuai lamah a va hnaih tawh hle a, anni ho hi engvanga inhmuak hial nge an nih tih te, eng thu emaw chu anni ho hian an rawn keng haw ngei a ni. Tih te hi a ringhlelh tawh lo tawp a ni ber a. A rin ang ngeiin chhuahkhan atanga rawn chhuak hlawl mi panga te zinga pakhat chuan an mualkil chu a be ta ngei a. Heta an inbiakna thu hian Chalhrum hlepa thin chu a khei ta zak mai a. Mahse chet nghal rum rum hi a rem tawh lova, Chalbur hian a mi mal mai ni lo, a hnam ang hiala a huat reh theih tawh loh. A tete atanga sala hruai luitu pawihnamte chungchang an sawi chu pai daih har a ti kher mai. Mi panga te zinga rawn thleng hlawl pakhat chuan an mualkil chu a han nuih kik vun a, kan val upain lam kal a rawn tir hmasa hlauh khan kan tan himna zawng a thlen ngei dawn e. Keini lam kal te lah mawngvawm ba tlan taka tlan ta chu pawi lal lai suka khua pawh kan ban ta zak a. Ani lal lai suka chuan, Nangni leh keini zawng unau kan ni e, a tih tak kha maw? a han ti sup a. Chu pa chu mualkil zupui duh ve hmel zet chuan a han then khum thu a. Mahse he an thupui hmahruai bak hi an sawi zui tak loh avangin Chalbura hian chanchin dang a hre zui thei ta lo va. Anni lah hi an liam zui ta chu a ni mai a. An rawn thlen hlim a, an thu rawn hawn tlangpui a sawi tih loh kha chu anni hian thu dang an la kai zui tlat lo a ni. Chalbura let leh ta chu a nu bat tawh mai a. Chalbura hian a naupan lai hun zawng zawng a hriat chhuah tak avangin a thisen hi a lum em em ta mai a. Heti rual hian fing taka engkim hriat erawh a mamawh hle tih hi a ngaihdan a ni a. Zuanghlim khua te hian pawi khuaah lam kal eng thu emaw keng zawng an tir ngei tih hi a hre ta phawt a. Mahse sawi tawh angin heng an lam kal te hi Lalhrang aia hian eng thu tak chu nge a ken tir ang tih hi a bo deuh riau mai a. Hei tak hi an tan hriat ngei ngei a ngai dawnin a hria a, he pawilal an biak ngawtna chhan hi indona lam hawi a nih phei chuan chu chuan khawi khua nge a kawh zawn ang tih te chu Chalbura ngaihtuahna luahtu ber a ni ta a ni. Chalbura chuan rawlthar pathum te chu a han be sap sap a, anni pathum hian an hotupa mengrum zual ta hle mai chu an tan phah teuh tawh mai a. Chalbura chuan a thusawi lai chu rawn zawm lehin Zuanghlim Khawlal hian pawi lal a bia a ni. Eng thu nge an lak tih lah kan hre der lova, an thuruk hi hriat ngei erawh a ngai dawnin a lang ta e. Kan khaw lamah let leh ila tia ka rel tawh lah kan sut leh a ngai dawn a. Lalhrang aia hian leido kan nihna karah hian eng thu nge a reh tak ni tih hi ka hre duh a ni, a ti ta ngel ngel mai a. Rawlthar pathum te chuan thil awm dan chu an lo man thiam ve ruak a, an hotupa Chalbura hian a mi hmuh te a va thli thlaina lamah khan thumak tak hi a va hre ngei tih an hriat avangin an khaw lama let leh rih lah an thulh fel chu a ni ta der a. Mahse hei hi rawlthar pathum te duh dan chiah hi a ni a, anni unau thum hian Zuanghlim khua te hi a theih ang anga la nawr hi an duh dan a ni tlat a ni. Rei lovah khu a rawn thim a, hetih lai hian Chalbura pawhin ral rel dan tha ngaihtuahin rawlthar pathum te chu a be sap sap reng a. Mahse amah ber hi pasal tha hming lar a ni sa bawk nen Zuanghlim khaw tlangval te hian a hmel an hre deuh fur mai a, a bikin an val upa Kut Denga phei hi chuan Chalbura mai ni lo an lalpa Hranghle te, pasal tha Ralthanga te ho hi an pianzia nen lam a hre tlat mai a. Hei tak hi Chalbura ngaihtuahna tibuaitu hi a ni a, Chalbura hian khua hi amah ngeiin luhchilh a duh teh nen a tan Zuanghlim khua hi a hlauhawm zual bik miau mai a. Mahse he a harsatna hi rawlthar pathum te hian an man pha khiau va, hei vang hian anni unau thum chuan an hmel te, an pianzia te chu tun an la hriat an rin loh thu te sawiin keiin khua chu ka han kai ang a, An lal leh a mual kil ta thu chu ka han chian ang e, tiin Raltawna chuan Chalbura chu a han be rawn ta a. Mahse Chalbura chuan mi ruang an inchuh tum khan anni rawl thar pathum te hi chhinchhiah an ni ngei ang tih hi a rawn sawi zui thuai a. Hetah meuh hi zawng an tan Zuanghlim khaw chhunga luh a an hmel inlan hi chu thihna a ni tih hi an hre ta vek a ni ber a. Mihring ngaihtuahna chak ngang Chalbura hian he a thlir dan hi a dik ngei ang tih pawh a ring tlat a. Mi ruang an inchuh tum khan buaina chhuak avang khan rawlthar pathum te hian hriat reng an hlawh tawh tlat a ni. Mahse Chalbura chuan khawchhung luh ngei a duh thu a rawn sawi nawn leh a. Mahse him taka an luh theih dan tur hi muk taka ngaihtuah zawng a ngai tak meuh ta a ni. Zan rei takah Chalbura chuan rawlthar pathum te chu a han be leh sap a, anni unau thum lah hian pa ber leh an hotu pa ni bawk, an mi ngaihsan ber mai Chalbura ralrel hi an zawm rang hle a. Darkula hian daitam an tapna lam hi inveng tawn zel chunga luh pawh a duh thu a sawi a. Mahse he lamah hian khan hi a awm ve miau mai a, hei vang hian tlai lama a mi hmuh te rawn luhna laiah hian ral veng an ding ve ang tih hi Chalbura rin dan a ni a. Heng mite hi dah that vek an ngai dawn a, hetih rual hian an khaw lam atanga khan zawh awlsamna lai Zuanghlim khawhmar khanpui ber erawh a thuah thuin an veng ang tih hi thil chiang sa a ni. Chelbura chuan zanlai ar khuang al al tawh chu a han ngaithla vang vang a. Chutah thim zingah Chelhle te, Ngurhle leh Raltawna te ho chu hnai zet zetah a han enkual a, Khaile, ral hlauhawmna lai ber pawh ni se kan chet chu a ngai dawn ta tho mai e. Chhuahkhan vengtute khi kan phuar hlawm vek an ngai dawn a, marawh chu an hnuk chahna khawpin kan khawih a rem dawn lo a ni, a han ti sap a. An hotupa thurawt chu mak an ti em em mai a. Chalbura hian thah ngei a duh tura an ngaih nen that lova an kalsan tur chu mak an ti lo thei lo a ni ber a. Chutia a ngaihna hre lo taka an awm lai chuan Chalbura chuan a sahmim atangin phaktel rah tam fe mai hi a rawn phawrh teuh mai a. Chutah an vai chuan thlek lehin an ral vengte khi tam an ni lo tawp ang tih hi ka rin dan a ni e. Anni chu kan phuar anga kei erawh an thu hla hre turin khawchhungah ka tap zui dawn a ni. An ral vengte chu heng thingrah te hi barh fe ulangin zan in atan zawng ni khaw hre lovin insiam tur a ni. An thisen erawh chhuah loh intum tur a ni, a han ti leh a. Hetah meuh hi zawng an hotupa ralrel hi a fing hle tih an hre nghal vek a. Zuanghlim khuate hian ral kut hnu ang lo thei ang bera an chetna hi thil dangah puh se an duh tih hi hai rual a ni lo a ni. Zanlai pelh deuh fe tawhah Chalbura ho chuan an han vak chhuak a. Anni meuh hi zawng keite rual ang maia che thei an nihna avang hian an vak chhuak lai leh an thawm te hi hmuh a hriat chi a ni lo hle a. Rei lovah chhuah khan khawdai zim te chu an han kai a. Hetah chiah hian Chalbura rin dan chiahin ralveng pahnih an lo awm ngei tih hi an chian zui ta thuai a. Mahse chhuah khan hi ral hote tan hriat chi rual lova an ngaih lai. Hmun biru leh anmahni khua zuanghlim khua te ngei pawhin an zawh ngai loh a nia. Anni Khiangtlang khua te tan lek phei hi chuan chhuah khan hi hriat chi ah zuanghlim khua te hian an ngai hauh lo tih a lang reng mai a. Mahse helam hi ven loh tawp ai chuan tiin a vengtu an dah ve khiau thung a. Mahse an rin loh lamah Chalhrum hlepa hi a lo neu lo hle tlat a ni tih hi a lang chiang dawn hle mai. Chalbura chuan hma a hruai ngat mai a, a hnungah rawlthar kawlh sen tak tak pathum te chuan pen 30 vela inhlatin an rawn zui chho dah dah bawk a. Mahse a ral muanna khan lam a ni tho ve an ti deuh nge ni? Helaia ral veng te hi an lo muthlu deuh lap lap mai a. Heti an inthlah dah lai tak hi muar la ang maia che thin Chalhrum hlepa leh a keite rual hruai pathum te chuan an veh hnai ta hle a. Hetia hnai taka an veh tawh lai hian Chalbura chuan rawl thar pathum te chu a han bi leh sap a. Chu veleh rawl thar pathum te chu leh pawh tih hmain ralveng pahnih te thut kun lap lap rengna thing zung thlar pheng duai mai karah chuan an zuang lut ta thiak mai a. Anni pathum han zuang lut ta hian helaia ralveng pahnih te hi an rek bet rang hle a. An pian leh thapui a khauh bawk nen anni aia upa daih zuanghlim khawtlangval pahnih te hi rang taka hnungkhirh an ni ta a ni. Rawlthar pathum ten an mi man pahnih te an rawn phek phelen chhuak lawp lai chu Chalbura chuan a lo thlek ran a. Chalbura bul an rawn thlen lai hian a thupek lawk ang ngei khan an hnar te chu a thi deuh chung chungin anni pahnih chu an meng aa vek mai a. Anni pahnih hian anmahni mantute hi an hmu hlei thei hlek lo hi an mang an phah hle a. Hetia an hawi buai hle lai hian thlang lamah an pawt liam zui ta a. An duhna hmun takah an han thlenpui hnu chuan Chalbura chu khaw chhungah a lut pil then tawh a. Hetia an hotupa ber a liam hnu hian rawlthar pathumte chuan tawngzai chhat hlek lovin an hotupa duh dan chiah chuan tel rah chang zet tawh te chu an mi man pahnihte chu an han barh ta nghek nghek mai a. Rei lovah sahmim ip khat hnawk mai chu an han barh zo chu a ni ta mai a. Anni pahnih lah hian an lem loh theih si loh avangin a ngai ang anga lem ai chuan an ti nge ni, hlau khur zawih zawih chungin an thai mawlh mawlh tawh mai a. Hetiang reng renga an han sawi sak takah chuan anni pahnih phak tel rui chu an hawi aa nghal ruai tawh mai a. Hei mai bakah hian an phak tel ei chuan an dang leh an lei te chu a tih tawt nghal vek avangin an tawng thei ta hauh lo mai a. Heti an thil barh a thawh tak hle ah hi chuan anni unau thum chuan an tukhum lamah an milu lak chem fawng chuan an han khawng chawrh chawrh a. Hetah meuh hi zawng ral veng pahnih te hi nikhaw hre lovin an zal zui ta a ni. Tukṭhuan bar kham lamah Zuanghlim khawval upa Kudenga leh ramva chal deuh te chu lal inah an rawn lut hlawl a. Anni hian an lalpa hrang aia chu zawi supa biain, Lalpa, chhuahkhana kan dintir kan naute pahnih chu an lo la let hauh lo mai e. Anni ngaihven hian kan naute kan tir liam ta a. Marawh chu tuibur hmum da pawh tling lovah anni chu an rawn tlan haw a. Kan nau chhuahkhan vengtute chu anni hian an hmu lo tih an rawn sawi ta mai a. Kan heti takah hi chuan kan chhuahkhan lam chu i han ngaihven teh ang u. tiin ro ka han rel ngawt ta mai a. Enge i ngaihdan le? Helam hi zawng khawi ral hote tan mah hria chi ah ka ruat lo va, kei ang bawkin nang pawhin helai khan hi a biruk zia i hriat kha maw? a han ti sup a. An Lalpa Hrangai chuan phawk hruiin a rawn thlek vut a, an val upa sawi ang chiah hian helam khan kher kher hi zawng khaw dang mite chu sawi loh, anmahni khaw mite ngei pawhin pasal tha zual tih loh te hi chuan an hre ngai reng reng lo reng a. An khua hi chhuah lamah min chel chhe tak tak te, kawr duk thuk pui pui te a tam avangin chhuah khanah an hmang ngai hauh lo reng a, hei vang hian ral hote lah in vawi khat mah helam hi kai nan an la rawn hmang ngai hauh lo va. Lei do tum li lai an lo nei tawh chungin ral hote chuan chhuah khan hi kai nan an la rawn hmang ngai reng reng lo bawk a, mahse tun tumah hian eng emaw thu lah tiin an veng ve leh ngei a, Tiang bawk hian lei do dang an lo nei tawh thin lai pawhin an veng ve reng reng thin a. Mahse tun tumah hian tiang hian an ral veng pahnih te hi an lo bo daih a, hei hian an ngaih te pawh a ti tha lo lek lek tawh a. Hetih lai hian chhuahkhanah hian thisen emaw, hriam hnu hma emaw leh mihring chetna hnu hma emaw a awm hauh lo thung a, hei hian val upa kut denga mai ni lo, an lalpa hrang aia tak ngial pawh hi a ti buai chhe lek lek mai. Lalhrangai chuan an val upa chu a han melh kur a, I rel ang chu a tha e. Hei tuk thuan bar kham hlawt a la ni a, tual mite pawh khawiah chhuak hla lo turin hrilh ta reng reng ula a tha awm e. Khiang tlang ral hote chuan Salawi ngawpui hnuaiah khan an lo ep ngei cheu a, khat atang khan nangni lah a khawma tang thei ta lovin in rawn tawlh lo thei ta lo a nih kha. Khalai atang khan an ni lam lah a pa chhuakin an rawn thawk thei a, kan khaw lam lah an tan hriat a har ta lua awma a lan tak loh avangin kan tan lo inven lawk tluk hi va awm suh khai. Chhuah khan chu lo zuk bih fiah leh ta ulangin daihla zawk bih ta ula a tha awm e, a han ti leh ta a. He mi hnu hian Valupa Kut Denga leh midangte chu an liam zui ta a, mahse an nin Lalmual an pel chauh tihah chuan kawmkar atangin zan lama an ral veng pahnih, Sawilinga leh Tlanglira te chu an rawn lang ta hlawl mai a. Anni pahnih hi an mitmeng a buai ruai mai a, an hmai leh an taksa vel reng rengah te chuan sadai ek leh dum chirh te chu a kai liai luai mai a. Hei mai bakah an mit sen rum mai a ruai mai chuan nikhua pawh an hre mang lo tih a lan chian tir hle a, an khawsa zia reng reng te chu rilru pangngai tak pu an ni lo tih chu hai chi a ni hauh lo. Valupa Kut Denga leh midangte chuan anni pahnih chu fimkhur takin an va pan vut a. Heti an va hnaih lai hian anni pahnih lahin anmahni chu lo hmuhawm ang pawha awm ta lo chuan an melh ngai melhin an kun ngul mai a. An hriam te lah an keng tawh hlek lo va, an taksa bal tak te hian mite mak tih an hlawh tir em em mai a. Heti lai hian mipuite lahin anni pahnih chu hmu lo bik nih hlauvin an rawn tlankhawm ruih ruih a. Heng an khaw mipuite tlankhawm thawm pawh hi anni pahnih hian hri ang pawhin an awm chuang tlat lo. Valupa Kut Denga leh tlangval san tha zual te chuan an han veh hnai a, heti an veh lai hian anni pahnih lah an kal ngaia kalin Lalmual lam an la rawn pan chhut chhut zel a. Chhuah veng mipuite lain an veng lam kawm kar atanga an rawn chhuah thu te chu an sawi nasa mai a, mahse khawi lai tak atangin nge an rawn lan ngawt tih hi tumah hian an sawi thei chuang hlek lo mai a. Reiloah Val upa Kut Denga leh tlangval te chuan Sawilinga leh Tlanghlira te chu an han bawh thlu a, anni pahnih hi rilru lam chiang lo tiin an hawi her leh an che zi avang hian tiang hian an pawng bawh ngawt a ni tawh ber a. Hetia an han bawh beh hnua an han chelh beh laih laih lai te hian anni pahnih lah an rak nasa hle a, heta an rak thawm pawh hi mumal awm lo tawp khawpa rak an nih avangin Valupa Kut Denga leh tlangval te hi an mang ang tawh hle a. Hetia an buai luai luai lai hian an lal hrang aia ber pawh a mualkil te nen tualah an rawn tlan chhuak vut a, an nin an rawn hmuh ve lai hian Lalmual vaivut karah Tlanglira te thian dun bawh bet hian tlangval rual te chu pum tiat dawn dawnin khu luih luih khawpin an lo let tual tual tawh a. Mahse anni pahnih hi an chau rih riau mai a, hei vang hian rilru chhiang mang lo ni mahse an chelh bet thei ta a. Hetia an chelh beh hnu hian Valupa Kut Denga ho chuan Lal in lamah. Hnam hruitea phuar chungin an han hruai a, Lalluhkapui bana an han thlun fel hnu chuan eng thu thu emaw te chu an zawt tan ta a. Mahse an zawhna awm reng reng hi anni pahnih hian hre lo ang maiin an awm tlat a, a chang chuan mumal lo zet zetin an rawn rak ve leh ruai ruai thin tih bak chu thawm dang an nei lo a ni ber a. Hetah meuh hi zawng Lalhrangaia chuan rilru a siam fel titih ta der a, ani hian an tlangvalah pawh a che fel thei pawl ni thin. Tlang hlira te thian dun hian ral kut an tawk lo tih te, ral kut zawng tawk sela chuan tiang hian an dam tawh lo tawp ang tih te chu an ngaihdan nghet tak a ni ta a. He mi piah lamah anni pahnih hi huai miin a sawisa a ni ngei e tih te chu a ngaihdan a ni leh a. Hei hian leido an neihna karah huai mite chu biak tlawn ngai bawk nia a hriat tawh avangin a rilru a buai hle tawh a. Valupa Kut Denga leh an khaw tlangval te lahin an hun tawn chu khirh an ti hle a. Hei vang hian Val upa chuan an Lalpa hrang aia chu biain, Lalpa, kan hun tawn hian tu pa te pawh hi a thawng buai khat tih chu kan hmuh reng hi maw? Rang takin kan ruahman dan hmasa kha bawh zui leh thuai ilangin tlangval ngal chak zual te chu tlan leh rang se a tha ang e. Pawi lal Laisuka khua chu rang takin han kai leh ta sela, kan khua hi min venpui ngei turin i han ṭah awh mai teh ang u khai. Suak hmun khaw lal Laisuka hian englai pawhin min rawn pun thei alawm a tih kha maw? a han ti sup a. He a thusawi tak mai hi Lalmualkil pakhat inhnuaia tawmru khiau tawh pasal tha rorum em em mai chalhrum hlep atan thu pawimawh tak a ni ta chiah a. Ani hian chhuahkhana an lam kal a hmuh te khan eng thu nge an zak kep tih chu tunah hian a hre ta chiah a. Hei hian kha chen ata pawi hnam phek huat tawhtu Chalbura thinrimna hi vansang tawng khawpin a ti thin ur ta ngei a. Chalbura hian mahni hnampui te laka che tura lal thenkhatin pawi ho an sawm teh fo hi a haw zual hle tlat a ni. Valupa Kutdenga leh an lalte hial chuan an naute pahnih chu an han be thin. Anni pahnih lah tuk lo bengngawng biak ang maiin an biak lohna lamah an hawi aa lul lul fo mai a. He an awm dan meuh hi chuan Lalhrangai leh a khaw mipui tute pawh hi a ti ral khel zual hle reng a. Hei vang hian Val upa kut deng a rawtna angin tlangval panga vel chu a tir chhuak ta nge nge a. Anni hian khua pawh nghak khawtlai lovin chhuah lam dai an pan nghal thuai a. Heti an chhuah lai hian Lalmuala mipuite mak ti chi hut hut te chu Chalbur atan put chhuahna remchang an ni leh ta chiah a. Chalbura hian reh deuh thup khawpa Lalmual an lawi khawm hlan hian chhim lam kawm kar belin a tawlh chho thuai a, rei lovah chhim dai kai chhovin chulai atang chuan chak takin chhuah lamah a tlan liam ta a. Heti taka a hmanhmawh chhan hi thil dang a ni lova, ani Lalhrang aia mi tirh te hi Chalbura hian han reh beh hman vek hi a duh tlat a. Anni chhuak lam hi rawlthar pathum te lahin an lo hmuh vaih zawngin an lo that fai vek dawn tih lah a hre reng a. Heti karah ani erawhin Lalhrangai lam kal te hi thu tlem tal zawh fiah hmasak a duh vangin a nung chunga man phawt hi a duh a ni. Chalbura liam ta chuan an tawmna lai kha a pan nghal thuai a, tunah hian zan lama ral veng an sawisak te lah an phak tel barh avanga an lei leh hrawk vung te, an rui la ah bual te kha a reh hnai tawh ang tih hi a hriat avangin a hmanhmawh zual tawh hle a. Mahse an tawmna lei min kar a zuk luh lai hian anni unau thum chu an lo kim thap a, heti chung hian khana mi panga te rawn liam thla kha an lo hmuh avangin anni ho um zui tur chuan an lo insiam mek tawh a. Chalbura chuan rang takin anni unau thum chu a han be thuai a, heta a ralrel a han hrilh leh hnu hian Zuanghlim khaw lam kal te chu an um zui ta thuai a. Mahse anni a khawmi Tananana zawngin khan zawh dan te chu an lo hre deuh nge ni? Chhuah khanah hian an lo pil hla hman hle tlat mai a. Hei vang hian Chalbura chuan khan chu hnai zawnga hel a rawt ta a. Mahse a helna lai turah hian kawr chhe pui pui te, min bung tak tak leh awi pui pui te a lo tam hle a. Hetia zalen deuh zawka an che thei erawh an him phah ta hle a. Mahse Chalbura sawi ang khan an mi man te kha an harh hnai tawhin a lang a. An harh hunah zawng anni pahnih sawisatu an pa fa zawng hian Zuanghlim khua te hian a khaw nawtin an khaw chhuah lam hi an rawn dap ngei ngei ang. Heti rual hian an lam kal te hi an rawn ngaihtuah kai thuai anga. Heti a nih hi zawngin an bumna nalh zet kha an hre chhuak tawh dawn bawk nen, Zuanghlim khaw lal thinrim hian anni pa faza hi mual daih chhung a rawn um tir tawh ngeiin a rinawm ta a ni. Chelbura chuan rawlthar pathumte chu an luhna lengkir hnuai lamah chuan lengkir hel chuan a han chhukpui a. Hetih lai hian anni an mi um mek panga te erawh ruam lehlamah an kai tawh niin an hria a. Mahse ngawpui hnuaia Seilian Chelbura hian ramchin leh tlang awm dan te, mual leh lui te awm dan te chu uluk taka en zelin he a khaw chuan dan fing tak avang hian an mi um te hi an lehkhalh hman dawn ngeiin a lang tan ta a. Chelbura hian tlang inzawm rem deuh te chu a panpui par par zel a, chu mai bakah kawn rem lai khan kalna zai zai te chu hnuai lamah ngil tak takin a helpui zung zung zel a. Hetiang reng renga an tlan takah hi chuan nau rual sofa khun pel tawh a, an luh lehna chung chiah kawn kual laiah chuan tute emaw tukhum phe chu an hmu ta zauh va. Chu veleh Chalbura chuan a fate pathum chu melh ran pahin a han ding chat a, Khai le, ral hote chu ral an nih angin pakhat te pawh chhuah a thiang lo a ni tih hriat tur a ni e. Anni ho khi kan lehkhalh anga khilai kawn khian a piah tlang te veuh saw a kawh zawn avangin sawlai kawn lo kawi lehna laiah sawn kan lo lam bun dawn a ni. An zavai khian chiang takin kan en hmasa anga An hotu na nana zawngin hma a rawn hruai ngei dawn avangin a kal hmasa ber tih loh midang zawngte khi chu thah nghal vek tur an ni e. A kal hmasa ber khi chu a hnuk hnai lo laiah kan kap anga ani chuan kan tana hriat tur thu tha te te hi min rawn pai pawn sak ngei ang tih hi ka beisei tlat a ni, a ti ta sap a. Chu veleh rawlthar pathumte thaza chu an meng vual nghal tap mai a. Anni unau thum hi an ral hote hi han nghaisak a, an lu han sah per vel baka chak dang hi an nei tawh tlat lo a ni. An hotupa Chalbawra rawt ang ngeiin tlangdung in man zawmna lai chu an han veh chho va, hetih lai hian mau tluk khat vel zela inhlatin an vak tham tham hlawm a. Reilovah tlangdung kawng chu an han vak kai a, hetia khan dik tak an kai chhoh hnu hian hnung lamah Chalbura sawi ang khan khanin a zawm tlangte veuh chu chak zetin an pan zui leh ta a. An hnungah hian Chalbura pawh khan chuan pah zelin a rawn tawlh thleng thuai a, Chalbura hian an hotupa hi enchian hmasak ber a duh avangin lo va bih hmasak phawt hi a tum hle a. He a tumna avang hian kal pawh a rawn kal muang reng a, ani hian ral hote hi hnai takah a pawh chhoh hnuah a mi duh ber mai. An zinga a hmasa bera kal hi a chian thei ta a ni. Zuanghlim tlangval phan changlam tawh Zachhuma chuan an lalpa thuchah kha a hre reng a, ani hi an khaw tlangvalah pawh ram vachal tak leh pasal tha tia chhal a lo nih ve tawh avangin an lal tan hian a rinawm hle a. Ṭhui hruai lah a duh uluk hle a, tuna a mi hruaite pawh hi rawl thar rilru thawl rual ni lo thah, englai pawha amah thlawp zar zar theitu a thlang reng a. Anni pali hian an hotupa mizia hi an hre chiang tawk a, hei vang hian Zachhuma mit hi tlun tum takin he mi zanah tal hi chuan pawi khaw lian hi pawh an tum hle a. An lalpa mit tlun an tumna hian an rilru lah a nawr hmanhmawh tawh hle a, hei tak hi an hotupa Zachhuma duh dan chiah pawh a ni. Zachhuma chuan an hma maia tlangte veuh lo ding vah chu a han thlek zuk a, he tlangte veuh hi an kal mekna kawn zal phei riah hian a chhun phei raih a. Mahse an kalna khan hi a sir tawn tawnah te, chung lamah te thingtuai tawi zet zetin a zar hliah phei raih vek a, heng thingtuai te hi ramhruiin a phir zawm chuat bawk a. Hei vang hian hniak khat kawng ta na nana zawng a lo zim bawk nen an khan zawh hi a him hlein a lang nghe nghe a. A zar hliahtu thingtuai tawi tak tak te avang hian a chhung lam hi a hlim thui deuh raih nghe nghe a, kawn lah a zal phei ta bawk nen khilai tlangte veu kan pelh khi zawngin pawi khaw lian chu kan thlir thei tawh mai awm e. Tlangte veu pangah te khian khan khi a lo kual hlek anga, chulai atang chuan ruamah kan tlak thlak leh hnuah zawng tlang pahnih khat bak lawn liam tur kan nei tawh dawn lo. Rang takin suak hmun khua chu kan kai anga, an lalpa kan biak hnuah zan a ni emaw, chhun a ni emaw kan let leh vang vang tur a ni, a han ti sup a. Hetia an kal dan tur a han sawi leh lai hian tlangte veu chu an hnaih ta hle a. Anni panga hi an kal chak em avangin an thleng zung zung a ni ber a. Mahse tlangte veu an va kai dawn chiah tihah amah ngei chu thil eng emaw ri vung fua an hriat chuan a thawng thut a. He thawm a hriat rual hian Zachhum atan chet chhuah nan khua a tlai ta tih hriat takin a khel ruh rawn verh pawh hak khawp a thuk chuan a kawng dinglam hnuai chiah chuan thalfang a rawn bur ta chawt mai a. Hetia hliamna tak a tawrh ve leh hian tawlh let thuai rawh u khai. Kan hmaah sawn eng ral emaw an awm a. Anni chuan sawlai kawn kawi lai behchhan sawn min lam bun a ni tih leh hnung lama tawlh chu a han rual a. Mahse a ruh pawh hak khawpa thalfang rawn lut avang hian thui kal thei lovin Zachhuma hi a tlu zui ngha hnawk a. Hetia a tluk lai hian a naute pali zinga pahnihte chuan rawn hnuhsawn tumin an rawn bawh nghal rawk rawk a. Mahse anni pahnih hrawkah sak sak hian thalfang dang a rawn bur leh ta chat chat a. A hnuhnunga tlan pahnihte erawh khan hnuai lamah chuan an zuang liam hman ta hram a. Raltawna chuan a mikah thal tawp chu a han thlek zauh va, ani hian an hotupa tlu reng ki rek a rawn vawn chat laiin a lo kap ta kha a ni a. Hetih laia ngur hleiin a lo kah thluk ve pakhat lah tal bat bat chungin hnahthial hmunah a inleng bat bat a. An hotupa ber erawh tlan thei si lovin a tlukna ngaiah Chelhleian a kahna avangin a tlukna ngaiah mawng tawla tawlh hrut hrut chungin a la inhrosa kuk kuk reng a. He pa hian leia thu tung deuh ut chungin a thal ngul te chu a kawi lui ṭalh leh nghal a, hei vang hian va pawh mai chi a ni rih dawnin a lang lo riau mai a. A hnung lama kal pahnih te lah tlak lam liamah khan hnuai awi zetah an zuang liam ta kha a ni a, anni pahnih kha an thah ran loh zawngin an be bo mai ang tih hi rawlthar pathum te hi hrilh hriat hran an ngai lo kher mai. Chalbura chuan a fapa te pathum chu ral hotupa chu buaipui zui lo turin a han hrilh a. Anni pathum hian an kah ve hman tak loh pahnih zuang liam ta te kha zuk um tumin tlak lam ruam ko sang zetah chak takin an zuang liam thla nghal thuak a. Heti anni an liam hnu hian Chalbura chuan ral hotupain a thal ngul kuai a, an awmna lam a la rawn tin ṭah lai chu en pawh en mang lo chuan a thal ngul kuai chuan a han thlah awlsam zalh mai a. Heta a han kah takah hian a tin lem lo chung khan ral hotupa ban puam vei lamah chuan a kap tlang ta zawk a. Chutah meuh zawng zuang hlim tlangval ram vachalpa luhlul ve tak Zachhuma chu a ṭe leh ta rawng rawng a. A thal ngul lah a thlauh nghal tawp tawh avangin kuai leh tur chuan thapui reng reng a nei ta lo tawp mai a. A ban puam vei lama thal fang rawn lut avang hian a ban thahrui te chu a chat vek ni hian a hre tawh mai a. Hetah meuh hi zawng khawi lam tu fa zilh loh nge maw i nia, kei hian i pawi ka tawh lai va hre ngai suh i. Khatia hmuh phak loh atanga inchanga in lam bun lo khan hmai hmaah min han cho ta zawk la chuan mipa i nihna kha i chawi nung zawk tur a nia le. Tunah erawh i zepui karah hmeichhiatna zia a lang tih ka hria. Sawn che pa, ka chet theih tak loh hi maw? Helaiah hian min rawn that ta law law tawh khai, tiin a au kuk kuk mai a. Hetia a au zo chauh tihah hian a mi hriat chian em em mai. An leido khiang tlang khawsa kawlh chal hrum hlepa ngei chu a rawn lang ta zawk mai a. Chalbura hi khiang tlang khua nen an innek tirh ata a mihring hlauh ruk ber a lo nih sa tawh avangin Zachhuma hi a au zui ngam ta hlek lo mai a. Zachhuma hian anni khiang tlang khua te hi helaiah kher hi chuan an rawn lang a, a rin loh nen. Ani Chalbura ral rel fin zia leh a hlauhawm zia hi a hre chiang zual hle a. An buaina rawn siam chaktu pawh kha he pasal tha va lai tak leh a hmingchher lian leh lar tak hi a ni ang tih hi a hrethiam pha nghal vek mai a. Heti a rilru a kawm hram lai hian ani Chalbura lah a rawn thleng chu a ni ta mai a. Chalbura hian a chhip samah a rawn ṭham kan lawp hnuah kawn zal phei laiah chuan ṭum khat chu a han paih zui thuai mai a. Heti a han chawi kan hnua a han paih lawp takah hi zawng Zachhumana tuar hi hnang ul ul chungin a let tawp tawp mai a. A hliam lah a nat zual tak em avangin a zuai ta raih mai a. Heti a chauh tak hnawk hnu hian Chalbura chuan rang takin a rawn pu kang leh lawp a. Heti amah tiat dawn a lian Zachhuma meuh pawh zo zeta pu lawp chung hian kawn chhuah lamah Chalbura hian Zachhuma hi a pu liam ta a ni. Rawl thar hlauhawm zet zet pathum te chuan an mi um te tlan luhna hnu hma chu an bih hmu par par a. Anni pahnih hi thihthapui nen an tlan ve avangin an thleng thui tawh hle mai a. Mahse a pa ang maia mihring ral rel fing Chalhleia chuan a ute pahnih chu zawi sapa biain khulai kawr khu rawn zawh ta ula, an hnu hma khu rawn chhui ula a tha ange. Keiin he lamah kan hma mual teh deuh saw ka han tlan khalh ta nge. Kan hual pin ve leh kan hriam te chu kan chhuah dawn nia, a ti ta sap a. Ngur hle leh ral tawna te chuan Chalhlei rawtna chu an lo pawm hle a, an hnu hma hian an thlang kawr hi a zui zel avangin an tla thla tih chu a chiang reng mai a. Anni pahnih an tlan liam lai hian Chalhlei lah chhak lamah a tlan liam zui ve thuai a, ani hian a sawi ang takin an hma lawka mualte chu va tin zawn nghat chungin a dukin a duk par par mai a. Mahse mualte a per kai dawn chiah tihah a tlansan tak kawr kam lam atang ngei chuan thal fang a rawn vung phei zawk a. Chu veleh Chalhle chu a bul maia thing lian zet bul bel chuan a inkhawh lut nghal zawk a. Hetia a zuan bo tak daih lai hian a rin ang ngei khan ngur hlei leh ral tawna te chuan an rawn um thleng nghal fur a. Hetia an rawn um pah hian pakhat zawk chu eu ngawih khawpa chiangin an kap thu zui hnawk mai a. Pakhat zawk erawh a fin kherek chuhin lei hrulah hniam fe ah a tawlh hniam hman zel mai a. Mahse hetia a fin kherek chu a tawlh hniam teh fo mai hi Chalhle tan zawng bel chhunga sa a ni hawt nge ni? A unaute pahnihin an la um lai ngeia a tawlh zauh rawn ding chhuak leh chiah chu patling hlam sawm dawna hla atang chuan a lo zuan ta thuak mai a. Hetia a lo zun lai hian fuh zet maiin a milu lak chem chuan chu pa dar chu a vai kau nghal hawk mai bawk a. Hetah meuh hi zawng an hnuai kawr duk zetah chuan anni pahnih chu ri thla rum rum khawpin an tla lut rawp mai a. Hetia kawr thuk ang reng zet mawnga an zuk insawh dawn lai hian Chalhlei hian a nachang hre takin he pa hi hnuai lamah a theh vir hman tlat mai a. Hei vang hian he pa hi hnuai zawkah a tan tak avangin Chalhlei hi a insawhna hman lo hlauh mai a. A misah pa erawhin kawr chhuat lungtum lo pawng thluah leh hnawng nal pelh bulah te chuan a lu a zuk sawh keh rawp a. Hetia a insawh rual hian a zal nghal hnawk bawk a. Hetih lai hian ngur hlei leh ral tawn a tel aiin an rawn ngaihven rang hle a. Mahse anni pahnih an rawn thlen chuan Chalhleia chuan kawrte chhuatah a mithah pa rap bet ngat chung chuan a lo ding pir vah tawh a. He mi hnu hian rang takin a rawn vak chhuak thuai a, hun an ngah tawh loh avangin an hotupa Chalburan an kal lehna tur lam a sawina hmun thlen hman tum chuan khan chu an kai chho leh ta a ni. Lungpuk thim zet chhunga pasaltha Chalbur a lo ding kun ngal leh a mi man zuang hlim tlangval Zachhuma te lo let hlawm reng chu rawlthar pathum te chuan an rawn hmu chat a. Heti an ni ho an rawn lan lai hian Chalbura hian Zachhuma hi a lo dawp mek tawh a. Rawlthar pathum te chuan an hotupa chu fim zeta rawn melhin kan mi um te chu kan that fai leng e. An lu vun pawh hei kan rawn hlep vek a, anni ho hian kan tan pawi lian tak khawih an tum ngei tih lah an khawsak duh danah hian a chiang e, tiin Raltawna chuan Chalbura hmaah an mithate lu vun chu a rawn khai lang ta va va a. Chalbura chuan anni pathum chu chhuang ru zetin a lo en nghal ran a, chutah buk nghat pahin Zachhuma chhip samah chuan thamin, Ka sawi reng kha maw? Ka zawhna te hi i zep ta zel a nih hrim zawngin hei Khiangtlang keite huai pathum te hian i vun hi a nung chungin an lih sak ngei ang che mawle a han ti zawi leh ta sap a. Zachhuma chuan rawlthar pathum te chu a rawn thlek vut a, hetah chiah hian a hma ni eng emaw zat liam ta a ruang an inchuh lai vel kha a mitthla a lang ta kuar kuar thei mai a. Khatah khan heng rawl thar pathum te chet dan kha a hmu chiang hle a, kha vang khan a tan tun hunah hian thil hlauhawm tawp tak meuh a thleng thei tih hi a chiang zual ta kher mai a. Tunah lah amah thuai hrep tawhtu Chalbura ngei mai. Kha chen a ta tawh Lusei mite zingah pasal tha hlauhawm ber tia pawi hote hialin an lo chhal thin a ding reng a. Ani hian dim taka enkawl lah a tum dawn lo tih hi a hrethiam vek tawh a. Hei vang hian ka thi dawn tho tho ve a ti deuh nge ni? Pasal tha takin an lalpa hrang aian pawi lal suak hmun lal Laisuka hnena a thuchah te chu a la zep lui tlat mai a. Hei hian Zachhuma hi tlangval ruh chang tawhah pawh pa tawrh chhel tak a ni tih a ti lang hle a. Mahse heng a luhlulna te hi amah dawptu Pasaltha Chalhrum hlepa lakah hian a zep tluan thei dawn em tih hi zawng a lang thuai ngei ang le. Chalbura chuan Zachhuma chu a han thlek leh a, Ka kutah i awm a hnu a eng aiah nge ni i thuzak kep te chu i han zep ral ngawt ang le. I sawi duh lo a nih hrim zawngin ka sawi tawh ang khan i vun kha an lip ngei awm e, tih leh rawlthar rual pathum te melh chu a han rual leh a. Heti chung hian Zachhuma hian lungpui nghenga thu sawp nuai chungin lei lam a la bih run mai a, chutah meuh zawng chal hle thin chuan a tuar ta ngang lo nge ni, i kam lak duh lo man hi zawng hmu tlak i ni e, tih leh a ban rawn elh sak chu a rual ta mai a. Hetia a ni a chet phat lai hian Ngurhlei leh Raltawna te pawh an rawn phe chhuak nghal thuai a, hetah meuh hi zawng Zachhumana tuar rak chhuak tur hi a ka an hup sak nghal tlat bawk nen a ban ruh khing hnih chu a auh ri nghal tuar tuar ta mai a. An ni rawl thar thisen lum pap reng te hian an hotupa dungthul hian pawi ho an lo thurualpui vel hi an haw zual hle mai bawk nen engkim hi chinchhuah vek hi an tum hrim hrim tawh mai a. Heti an sawi sak lai hian Chalbura la in ngawi ranin a lo melh reng mai a, Zachhuma hian an sawi sakna lamah hian a zun mai ni lo, a ek te hial a thlauh ta hial a. Hetah meuh hi zawng thlan tla bawrh bawrh chungin a rawn meng kawk kawk a, chutah thei leh thei lovin engkim ka hrilh nang che u, tiin a rawn rak chhuak ta nge nge a. Chuta chinah chuan anni unau thum pawh chuan an han thlah a, heti an thlah hnu hian Zachhuma ban khing hnih chu a auh kawi ngul tawh mai a. Mahse a hnuk a la hlat avangin engkim hi sawi thei tur a la ni reng a, hei vang hian Zachhuma chuan a thu zak kep te chu rawn sawiin, Khatia nangni khua nen thuchhia kan lak kai tirh ata kha kan lal chuan kan chhak pawih lal Laisuka hi a be ru nghal daih tawh a ni. He pawilal hi kan chhak maiah khian a inla lian hle a, a khua inla zahnih chuang mah a nih avangin sa leh ralah he pawilal hi a la tlawm ngai eih lo va. Marawh chu a ni inkulhna hmun hi Lusei lal tam zawkte chuan an la hre lem lo va, Ṭiau Hrula Lal Laisuka hian a khua hi a thup hle a ni awm e. Laisuka fapa hi kan lal fanu hian pasalah a nei nghe nghe a, hetia suit khat an vawn atang hian an pa te ve ve kan lal leh Laisuka te hi an inzawmna a thuk ta hle a. Hei hi kan lal hian remchangah a la in nangni nen kan thuchhia ah pawh hian he pawi lal Laisuka leh a pasal tha te hi thuk takin an rawn inrawlh ta a ni ber e. Kan hun tur erawh an la hre lova. Kan beisei piah lamah nangni in rawn chet tak thut avang hian a ni Lallai Suka pasal tha te chu kan khaw lamah kai tura sawm kan rel thlu ta a nih hi maw? Kan hetih lai hian hun erawh nghah leh hret kan tum a, an ni lam pawh kan chin hi hrilhhriat an ni ta tho bawk a. Marawh chu nizan khan kan khawchhuah khan veng tlangval pahnihte chu mak takin an bo ta ngawt mai a, an ni hi tuk thuan bar hun dawnah an rawn lang leh ta hlawl a. Mahse mumala tawng thei hauh lo khawpin an rak vel mai mai a, hetah meuh hi zawng a hma lawkin nangni in rawn lang ngei niin kan hre ta bawk nen, anni pahnih chu huaimite chuan an khawih buai ni ngeia kan hriat avangin kan buai a zual ta lutuk karah ani pawh i lal Laisuka chu a pasal tha te rawn tir a, ral min rawn venpui tura ṭah awh nghal turin kan lal chuan min tir ta a ni tia bula ṭan hnuah an thu chiang zawk te chu a sawi ta vek a. Hetah meuh hi zawng Chalbura rinhlelhna kha a dikna a chiang ta hle a, hei hian buaina lian zawk lah a cho chhuah ngei dawn avangin anni Zachhuma te ho an lo um hi Chalbura hian tifuh a inti ta hle a. Mahse sawi tawng khan an mi sawisak te kha an harh chhuak tawh ang tih hi Chalbura rin dan a ni a, heti a nih chuan anni pawh hi Zuanghlim khua te hian an rawn um tawh ngei ang tih pawh hi a lang ta reng mai a. Zachhuma lain an khaw mite chu an rawn lan thuai a rin thu a rawn sawi leh thin a. An thang hun tur lah a lan sa avangin Zachhuma leh a naute let leh ta mai lo hian Zuanghlim lal leh a khaw mite hi a ti ngawl tawt hle tawh dawn tlat reng a ni. Tana thil pawimawh em em mai a han hriat chinah chuan Chalbura chu a awm hle hle thei tawh lo a ni ber a. Chalbura hian Zuanghlim khawlalin a lo nu thuri zuam pawh hi he pawilal a lo mawng zawm fuh em avang hi a ni tih a hre vek tawh a. Heti karah hian he pawilal leh a pasal tha te hi thlamuanpui tlak khawpa hming lian an ni ngei awm e tih lah a ngaihruat thiam ruak tawh a. Lalhrangaia hian a fin kherek chuhin he pawilal hnenah hian a fanu a kaltir ta mai bawk nen. Hei hi lal dangte lakah pawh inleklen nan hmanrua a lo duh lek tih te nen lam a chian thei tlat mai a. He lal hrang ai ang bawk hian a khawmite pawh hian he pawi lal hi an thlamuanpui riau mai a, hei tak hi Chalbura hian a hriat tum tak a niin Zachhuma chu a han dawp leh ta a. Heta a thu zawh hi eng dang ni lovin he pawi lal hian pasal tha engzat nge a kawl tih te, chung mite chu eng anga hming chher lian nge an nih tih te chu a zawhna te chu an ni ta a. He a zawhna pawh hi Zachhuma hian a hliam tawrh avanga then then chung leh hlau zet chuan a rawn chhang leh a, heng pawi pasal tha te hi an vaiin pali an ni e. An vai hian chhungpuinu pawh lawi tawh tha an ni a, pahnihte phei hi chu famawng ak tawh hial an ni. Anni pali hi pawihnamte zingah tun hnai atanga hming lian tham tha an ni e, a rawn ti leh ta a. He thu a rawn sawi ve leh hian Chalbura chuan an hming te chu a han zawt leh a, chu pawh Zachhuma chuan tha taka rawn chhang lehin anni pali chu Hausuaka te, Cheukhera te, Laituma te an nih bakah an zingah hian Lusei hnam mi pasaltha pakhat a awm ve thu te sawiin ani chu Ralkawia a nih thu a sawi ta a. Ralkawia hian pawi mi chhungpuinu a lawi thu te, A nupui chi zawm pawi mite zingah hian a tui tlak hle avangin a tap hlen tak thu te a rawn sawi leh a. Ani hi pawi lal Laisuka pasal tha te zingah hian a che rawng rah thei ber nia an hriat thu te pawh a sawi ta vek a. He a thu rawn sawi leh hian Chalbura beng hi a luh zar tawh mai a. Anni nen lam an hriat chian takah hi chuan an tan hian chet dan tur lah lak a awlsam tir dawnin a hre riau tawh mai a. Heti lai hian rawl thar pathum te lah an lo za chak tawh mai a, anni unau thum hian an hming lian chho zet tawh hi pasaltha hming lar sa te lu ngata han belh chhah hi an chak tih piah lam a ni tawh tlat a ni. An duh zawng zawng an hriat tawh avangin Chalbura pawh a vang lai rilru ang puiin a harh var tawh a, mahse Chalbur zawng a pasal thatna zepui hian mite chunga zahngaihna lantir tura nawrtu hi a pai tel tlat thin a. He a rilru pakhat zawk avang hian Zachhuma pawh hi nungdam taka chhuah a duh riau mai a, hei vang hian a fate pathum chu biain, Khai le, kan tana hriat tur ngei chu kan chian tak vek hi maw? Pasaltha te hian nunzia pahnih an nei thin ngai a, he an zepui te hi thuang khatah kal dun tir chi zia zang ni lo mah se, A hunah meuh zawng an hmang thin ngai e. Hei chhuma hi kan tan mi pawimawh tak a ni ta der a, ani hi a nunna em zawng kan lak loh a ngai dawnin a lang e, a ti ta sap a. Rawlthar pathumte chuan an hotupa thu lak dan chu tha an ti nghal vek a, Zachhuma hi an sawisak nasat tawh avangin damchhuak leh pawh ni se ramtui lei mang lovin a awm zui dawn tih lah a lang reng tawh a. Heng avangte hian ani hi zawng dam taka kaltir an duh vek a, he an thurel ang ngei hian khan langsar lamah khan an pawkai chho ta a. Rei lovah an innan fuhna lai khan ngei kha an han kaipui a, helaiah hian a ṭam hnem atan tiin a hma nia an chachhum sa ṭhing lam tawh te chu an sem ve ta nual a. He mi hnu hian Zachhuma hi sapui lakah a buai loh nan tiin hmun him lai turah an han pawsawn leh a. Heti an dah fel hnu hian tlak lam ruamah anni pali hi an liam zui ta a ni. Pasal tha fing chung chuang Chalbura zet zawng lal meuh te tan pawh bum hlum theih a ni ngang lo. Chalbura hian thil kal dan a man em em zel mai a, hei hian a tet te atanga ral hlau reng renga a khawsakna a ta a, tun thlenga nungdama a zik chhuah leh theihna hi a thawh chhuah sak ta ngei kha a ni a. Tun thlengin he a finna hi a la chhawr tangkai zui ta zel a, tunah indona karah an khua hi a chhanhim leh ngei dawn tih pawh hi a lang leh khiau tawh a. A kaihza vengtute lah heti khawpa rum ra hi an ni ta a, anni rawl thar pathumte hian a finna hi la phak chiah lo mah se thapui lakah an rawn thlawp pha ruak tawh tlat mai a. Hei hi Chalbura hian a hmu chiang em em tawh a, hei vang tak hian an hun tawnah pawh tiang hian inphiar rukna ril tak inthup nen lam an hre ta vek a ni ber a. Mahse tuna an liam lehna lamah hian Zuanghlim khua te hi an rawn lang leh ngei dawn tih hi a lang tlat tawh a. Anni leh Zuanghlim khua te inep zui leh dan turah ral a phiar uluk leh hle tawh reng a. Tuna an luhthlakna lai hi Zuanghlim khawkhan zawm lanna lai zel a ni nghe nghe a, Chalbur hian Zuanghlim khuate hian an mi tirh te hi an rawn ngaihven zui ngei dawna a hriat bakah. An mi sawisak pahnihte avang khan he lamah hian anmahni hi an rawn zawng ngei ang tih hi a rin dan a ni leh chiah bawk a. He a ngaihdan hi he mi zan la la hian an hmu ta chiah reng a. He mi zana riahbuk an sualna mual chung chiah a khawchuana kai chho ta Raltawna chuan an ralah meichher de a zuk hmu ta chiah reng a. Hetah meuh hi zawng khian tlang sahuai rual pathum te hi an za nghal phat mai a, mahse Zuanghlim khaw pasal tha te hi engzat chiah rawn thawk tak ang maw tih te hi an tan chuan ngaihtuah tham fe zawng a ni ta a ni. Chalbura chuan an riahna lai chu ral hote rawn kalna lai nen chuan a inzawm em tih te, an ni khan rawn zawh atang chuan an mei chhuah rim te kha a hriat viau ang em tih te chu a fiah nghal zung zung a. Tunah hian thimhlim hun pel hret tawh mah se a rin ang ngeiin an rawn lang nghal tlat mai a. Hei hian Zuanghlim khua te hi an thin a so hle tih lah a hril chiang hle a. Tunah hian an tawh tawhnaah an inphek nuai mai ang tih pawh hi hriat sa a ni hial tawh a. Mahse anni ho hi bum kual hrep phawta phil zeuh zeuh hi Chalbura tum dan a ni a. Heti lo hi chuan anni pa faza hian ral za chuang te hi an chet sual phah awlsam hle ang tih hi a hre khiau reng a. Mahse Zachhuma tak ngial pawh khan an liamna lam hi a hriat loh nan tiin a hmuh lohna lai khan lam hi an pan ta kha a ni a. A nunna kha zuahsak a duh tlat avangin a nghawng tur pawh hi dawn lawk takin a nin a thiante hnena a lo kawh hmuh theih lohna lam turah hetiang hian an liam ta kha a ni a. Khana an lut chho lai hi han leh ve tur tiin ral a rel fel diam tawh a, hei vang hian an rawn thlen chin hi zan rei tak thlengin an ngaichang zui ta a ni. Zuanghlim khawval upa Kut Denga te An khaw param vachal ruh chang tawh tak tak mi sawm leh an khaw tlangval rilru buluk pui pui mi 20 te chuan khan chu an zawh chho mup mup mai a. Valupa Ku Denga leh an khawram vachal parual te hian an naute pahnih Tlanghlira leh Sawilinga te rawn harh chhuak ta in an thu rawn sawi te kha an ngai pawimawh em em a. Mahse Sawilinga te thian dun hian anmahni mantute kha tute nge an nih chiah tih hi an sawi thei lem lo va. Mihring ngei an ni tih leh phaktel tam zet mai an barh luih thu te avang te hian anni hian rindan fumfe tak erawh an nei hlawm a. Hetih lai hian zan khat an rial tawh hnuah tlai thleng rawkin Zachhuma te lah an rawn let hauh lo mai a. An sangawi zawnpui pawi khua suak hmun khua hi an khua atang hian ni khat kal pawh a nih mang loh avangin anni Zachhuma te hun sen ral hian an ngaih a ti tha hauh lo mai a. He an ngaihthat lohna hi Sawilinga te thian dun thusawi nen khan a inman ta riau mai bawk nen. He mi tlai la la hian tiang hian an khawchhuah khan rawn zawh hian Zachhuma te ho hi an rawn phek zawn tawp tawh mai a. Heti an rawn chhuah lai hian hriam pawh an rawn lek kim nghal vek a. A nihna takah chuan phaw nen, fei leh milu lak chem te, silai fung hnih leh thal ngul nen ram mu turin an rawn chhuak huk mai a ni ber a. Mahse Zachhuma te ho hi an rawn hmu mai bik lo va, Zachhuma leh a kawi te hi Chalbura te hian an han um phakna lai a chhak tawh avangin an rawn nang mai hman lo a ni. Zuanghlim Val upa Kut Denga leh a kawi mi 20 ten Zachhuma te tawpna lai kawn an rawn lut zet zawng an inhrosa ngal ngal hlawm a. Anni ho hian helai kawn thim ruih maiah hian thisen bua an rawn hmuh nual tawh avangin an thin hi a rim em em mai a. Heti an thin a so bat tawh lai hian kawn lai velah hian ruang pahnih lah an rawn hmu zui ta mai bawk a, hei meuh zawng ral hote hnu hma a ni tih bak sawi vak tur chuang a awm ta lo ve. Hei Chhinglinga leh Lawikunga te hi tlangval tha tha zet an ni tih kan hria. An ni meuh heti khawpa thuai zaltute hi zawng an khauh tawk ngei ang tih pawh a hriat viau ve. Zachhuma leh Ralrawnga leh Tlangbela te lah an la reh ta daih a ni ber a. An ni Linga leh Kunga te lu vun lah hei an hlep ta daih mai bawk si. Muang lovin chet la thuai ilangin an ni Zachhuma te pathum hnu hma hi i zawng thuai teh ang u tih leh a meichher ek nawr thlak chu Val upa Ku Denga chuan a han rual a. Heti a thu rel tak hi an naute ho hian an han bawh zui thuai a, rei lovah an vah darh zui thuai avangin hnu hma te chu an hmu ta nual a. Mahse an beisei Zachhuma te pathum erawh an hmu hlek lo mai a. Hei hian val upa rum thei zet mai Kutdenga thin hi a ti rim nghal hle a ni. Zau deuh fe ah an han vah darh pawhin hnu hma an hmu lo hle a. Thenkhat te chuan thlang lamah thingtiak leh ramhrui pe deuh sel sul te chu an hmu nual hlawm a. Mahse a hma ang bawkin ruang dang erawh an hmu zui chuang reng reng lo mai a. Heta chinah hi chuan kut denga chuan khan zawm zela tlangte veu lo ding vah chu thla eng thlarah chuan kawkin saw lamah sawn i sawn phei teh ang u khai. Tlangte veu lamah sawn hnu hma a kal nual a. Marawh chu hnu hma reng reng te hi mumal taka peng a awm mang loh avangin kan meichher te hi kan tel belh leh rih zawng a ngai awm e tih leh chu lam pana kal chu a rual ta a. Kawn tawpa tlangte veu an luh hma chiah chuan patling rum thawm an hre ta thut a, chu veleh he thawm lo chhuahna lam an hma zawn taka tlangte vevin kawn a rawn hawlh zawmna lunghmun lam pan chu an rual ta huk a. Helai an va thlen hian lunghmun kar puk deuh raih a, patling tan chuan bawkvaka luh a ngaihna tur khawpa zimah rum thawm chu a rawn chhuak leh a. Heti a lo chhuahna lai an han hriat chian tawh lai hian rawlthar zualte chuan thla ai thawm ni ten an hre hial a. Hei vang hian meichher nen uluk taka an en chung pawhin an va pawh ngam mai lo va, mahse an hnung lama rawn tlan thleng hlawt pa hote chuan lungkar chu an rawn bih hnai ta a. Heti an va bih lai hian patling rum thawm bawk chu chiang zetin an hre leh a, hetah chiah hian a aw rawlah hian Zachhuma aw ngei nia an hriat tak avangin Valupa Kutdenga chuan a han au ta kak kak a. Chutia a hminga a han auh takah chuan Zachhuma ngei chuan thei leh thei lovin a rawn chhawn dat dat a. Hetah meuh hi zawng hmanhmawh zetin a lo tawmna kar lungpui hnuaiah chuan bawk vakin an luhkhung ta a. Reilova Zachhuma hi an pawt chhuak thuai a, heti an han lak chhuah hnu hian tih harh tumin an bawih sawm zui ta a ni. Mizoram te suva lupa Kudenga leh a nauten an lam kal Zachhuma an han dap chiang zet chu an lungawi lo hle a. Zachhuma hi a lo chauh tawh bakah a ban auh kawi ngul mai te, a bawp hliam leh a ban lehlam hliam te avanga a thisen chhuak avang hian a chau zuai raih tawh a. Heti taka a lo chau tawh chung hian nikhua erawh a hre deuh ruai a, Zachhuma hian a thiante hi rilru pangkhing tak leh chau zetin lawmthu a lo hrilh sap sap hlawm a. Kutdenga erawhin Zachhuma chu tawng tam rih lo turin a han hrilh leh sup a, an vain mi 120 vel lai an nih avangin ralhote hi tute pawh nise nuai mih vek hi an chak hle a. Mahse Zachhuma awm dan avang hian helaiah hian riahbuk an zawn a ngai a, hei hi Kutdenga hian remchangah hman dan tur erawh a ngaihtuah nasa hle a. Zachhuma hian eng thu emaw zawng a hre ngei ang tih pawh hi Kutdenga ngaihdan hi a ni a. Mahse thuchiang zawk zawt chhuak tur zawngin Zachhuma hi a la chauh em avangin enkawl hmasak hi a duh rih a ni. Zan rei lam ni tawh mah se, khan hnuai chhuah lamah an han inpawliam a, buk tha deuh tur zan an ngaih tak avang hian khan chung lam hi zawng an tan tui a harsa awm e tih rilru puiin Valupa Kutdenga hian he lamah hian tui tha leh rem lai a zuk zawnpui ta phawt a. An beisei angin mual rem deuh hlekah luitein an hrul maiah a luan hualna lai an han hmu a, chutah chuan Zachhuma chu rem taka mut tirin, Ngawi tak rawh khai. Heti chhiama nangni ho lo khawih buaitute hi zawng van chal meuhin ka um zui ngei ang tih hi ka tiam a che. Hei kan khaw tlangval rual te lah i kiangah an kim titih deuh thaw tawh a. Kan heti takah meuh hi zawng kan hmaah hian khawi ral te mah han ding chang tur an awm awm lo ve, tiin Zachhuma chu a tawng thlamuan ngul ngul reng a. Zachhuma pawh chuan an val upa hel rut mai, Kutdenga tawng thlamuanna te chu a harh phah sawng sawngin a lang a. Zachhuma tan hian tlangval thenkhat te chuan chaw te an lo chhum chak sawk sawk a. Rei lova an sarep pai leh an chaw chhum te chu an theih ang angin Zachhuma chu an han ei tir a. He mi hnu hian tuibur hmuam dahnih awm vela rei an han mut hahdam tir leh ta a. Chutia hahdam taka a han mut chawlh theih takah chuan rei lova a han muhil zui thuai a, heta a rawn harh leh lai hian khawvar tir kawl eng raih pawh khawchhakah a rawn lang ta a. Hetia a ni a rawn harh tawh lai hian Val upa Kutdenga leh midangte lah amah veng leh ral hote thli thlaiin an lo vei thauh thauh hlawm a. Anni hian an thinrimna te hi han len rep rep mai an chak tawh hle bawk nen, ral hote hi hmuh phak a awm ngat sela tiin an muhil phal reng reng lo a ni ber a. Mahse mi hrangval pali te thawm kha an hre reng reng lo va, anni hian eng ral nge an rawn rel leh dawn tih lah hi hriat phak a ni lo bawk nen, eng buaina lian tham tak nge an tawh zui leh dawn tih hi Valupa Kutdenga leh a kawite hian an hre hauh lo a ni. Zuanghlim khawval upa Kut Denga chuan meng rum ul chungin Zachhum a rawn harh hlawl chu mei eng thlarah a han melh a han melh kuau a. Chutah a vaibel zuk lai chu la thlaiin, Khai le, hei kan rawn mit bih fuh tirh che ai khan i zik dan pawh a lo dang ta e. Nimin lamah khan eng hun harsa nge in tawh tak a, Eng buaina fako nge ni in tawh tih hi min han kam thawt teh khai. Kan nau pahnih Linga leh Hlira te lah an rawn pangai ta ka chinah ralin an man ngei niin kan hre ta riau va. Anni pahnih hi huai mite man ang maia a ta ruai an nih lai khan an awm dan khan ral kut tawk an na reng an nei hauh lo ve, a ti ta sup a. Zachhuma chuan kut denga chu a rawn thlek vut a, chutah la chauh hmel zetin a aw chu a han thian zui kharh a. He mi hnu hian a han chawl leh vang vang a, chuta tang chuan muang chuarin an thil tawn leh engkim chu a sawi ta vek a. Mahse an mi hriat chian leh an huphurh ber Chalbura leh a fate pathum hi khawi lama nge an liam tak tih hi a hriat loh thu Chhuma hian a han sawi leh a, hetah meuh hi zawng val upa kut denga mai ni lo, an kawite thinrim lutuk hian an milu lak chem fawng te chu an hmer ta ngawt ngawt mai a. Hetah chiah hian thil kal dan hian makna a nei ta riau leh nghal a, an khawchhuah khan vengtu lo mantute hi mi pathum an nih avangin Chalbura te ho hi amah nen mi pali an ni leh tlat mai a. Hei tak hi kut denga ngaih ti tha lotu hi a ni tlat a, heti an khaw tlangval mantute lah pathum an nih si avang hian tunah Zachhuma te ho that mang thelhtute lah mi pali Khiangtlang pasal tha khauh ber mai Chalbura hova rawn thawk an nih avangin Valupa kut denga leh a kawi te hi an meng phawk hru hru hlawm a. Mahse tun atan hian Chalbura te ho hi zawn phawt mai a tulin an hria a, an khaw tlangval pahnih te mantu mi pathum te pawh kha zawn zui tur an ni e, tiin ral an rel zui ta a. Hei tak mai hi Chalbura fin chung chuanna a ni leh chiah a, hetah hian a rin ang ngeiin Chalbura hi tlangval pahnih mantute zingah khan a lan ve miau loh avangin Zuanghlim khuate hian anni ho hi kawi hran ve ve angin tiang hian an ngai ta chiah a ni. Zuanghlim val upa kut denga thinrim insangping nul tawh chuan khawchhak lam chu a han thlir thin. Ni zung rawn inkhawh chhuak sang tawh te chuan thawvenna lam aiin an tan buaina a thlen nasa dawn hian a hre riau tawh a. Tunah hian a ngaihruat danah ral hote hi pawl hnih an niin a hre tlat a. Hei hi sawi tawng khan Chalbura bumna thang valh nalh lutuk taka per ta a ni tih hi a hre reng reng lo. Hei hian a ngaihtuahna a ti phir vel vek tawh a, tunah hian ral chi hnih an ep dawn a a hriat tak avangin Valupa kut denga thinrim hi a inseh ruh nasa tawh mai a. Hetia a buai phili riau hi a kaihza vengtu pali te lahin ro dang tha zawk lakpui tumin an be mawlh mawlh reng a. Anni pali hi an khawpa te zinga ram vachal leh buluk hlir an nih hlawm avangin an ral nawr tawhna reng rengah an lo che tha fo tawh reng a. Anni pali hian kut denga hi khun khan zeta biain ral hote hi pawl hnih lai ni mah se kan tan chet a tlak rual theihna hun a la awm ngei e. Tunah hian kan tapna chinah hian kan mi duh Khiangtlang khaw pasal tha leh a kawite hi an hla lovang tih a hriat a. Kan nau Sawilinga te thian dun lo khawihtute lah chhuah khan lama kal an nih avang khan kan pawh hlawl thei bawk e, tiin an zinga pakhat paseh hel rut mai leng chhuma chuan ngaihdan a rawn thawh ta a. Kut denga chuan then suk pahin ani chu a lo leh hawi vut a, Nang nge nge, kan khawpa rawn kai leh ram vachal tih takah i ngaihdan hi ka tlawm zawng tak a ni e. Hei kei hi val upa leh daido nih kawp ta reng reng zawng ka buai a zual hle a ni ta ber a. Kan ral veh mek te hi kan nuai hneh vat loh zawngin kan chet hi a rual zui lo mai ang tih te pawh ka hlau hlel lo ve. Khai le, rawtna pakhat ka nei a. Chu chu helai atang hian kan zinga pakhat hian mi pali hovin kan pawisa ngawi zawnpui Lallai suka han be tura liam kan ngaiin ka hria e. Suakhmun khaw Lalpa Laisuka hnenah hian a pasal tha te chu rawn tir tura han ngen chawt hi kan tih tur hmasa ber niin a lang a. Anni chuan min rawn fin leh hnu lamah kan zingah khaw lama let leh tur te pawh kan inruat a ngai awm e, a rawn ti ta a. Heta kut denga rawtna hi a fuh hle a. Kut denga hian an thlen chhoh lek lek tawh khua Suakhmunah hian tute emaw hi chu tlang chho ngei se a duh vangin an zingah mi pawh an ruat ta thuai a. Heng tlangval pali te hruai tur hian an zinga patling pakhat chu a ruat nghal bawk a, heng mite hi an liam zui thuai a, anni an liam lai hian ni pawh khawchhak tlang dungah a rawn chhuak tawh a ni. Valupa Ku Denga chuan an naute ho tuk thuan rel chu a melh kual leh dun dun thin. Anni ho hian an buk hi hla takah vahsan lo se a duh avangin therhlo i lo ve a chhuak ta te pawh let leh thuai turin a chah hlawm a. Mahse buaina hran tawk lovin he mi tuk hian tuk thuan an rel fel nghal diam a, tuk thuan an han bar zawh meuh hi chuan Kut Denga hian chhak lam zelah Suak hmun khawlal bi a liam ta mi panga te rawn let leh lam tawk thei tura vah chhoh chu a rawt ta a. Rei lova a rawt ang chuan an han chhuak a, heti an chhuah lai hian hnu hma te zawngin an bih uluk nghal hle a. Mahse an rinna lamah ral ho te chu an lo lut chho lo nge ni? Hnu hma reng reng an hmu zui hlek lo mai a. Zachhuma lah puak leh kaihfawm ngai a nih avangin an duh angin an kal sawt lo riau mai leh nghal a. Heti chung hian Kut Denga ber hian an mizawnte hian khawchhak an hawiin a la ring tlat a, hei hi a rin phahna chu thil dang ni lovin Zachhuma an hmuhna hnuai lungpui karah hian khawchhak lamah tlanliamna hnu hma ni awm tak a hmuh nual vang kha a ni ber a. Mahse khang hnu hma te kha Chalbura thangvalh a ni ru khiau a, Chalbura hian anni ho hi khawchhak hawia hruai kawi vak a tum sa avangin tiang hian hnu hma a thlah nual kha a ni a. A beisei ang ngeiin he an hnu hma te hi Valupa, Ku Denga leh an kawi mi 160 te hian an zui ta ngei a. A tir ata hetia bum kual hrep phawt a phil zeuh zeuh hi a duh vangin Darkula hian Zuanghlim Valupa leh a kawi te hi a hruai kawi hneh tan hle a ni. Chelbura chuan chhun pawh ni se a keite kawlh hruai te chu chhak lamah a kaipui ngat a. Heti an chet chhuah hnu hian Zachhuma an dahna kawnah khan awlsam tein an han kai ta a. Heti an duhna takah an han kai hnu hian Zuanghlim khaw ho hnu hma te chu an han bih kual a. Anni ho lah an tam tham deuh bawk nen an hnu hma te chu a pherh veng vung avangin an kalna lai zawng a lang riak ruak mai a. Heng an hnu hma te hi an han chhui zui chat a, Zachhuma lah dam takin anni hian an rawn hruai tawh nia an hriat avangin Chalbura pawh a thaw veng deuh hak tawh a. Mahse an innawr leh hunah Zachhuma hi a thi leh tho mai thei e tih erawh a ngaihtuah kai ve hial a. Zachhuma kha an sawi sak kual nual avangin a khawngaihthlak letling riau reng a. Mahse ral an ni a, hei hian tute mah indim lua a tul tawh lo ve tih hi Chalbura ngaihdan a ni a. Rei lova zan lama ral hote riahna lai chu an han lut thla a, helaiah hian rei vak lo hnu hma te chu an chhui zui leh ta a. Hetia an han chhui leh lai hian a thangvalh kam te chu a per nalh nalh zel tih hi Chalbura hian a hre chiang tawh hle a. Zuanghlim khua te hi khawchhak hawia hruai a duh avangin a tira a hnuhnut chhiah te khan a duhna lamah tiang hian a hruai chiah reng a. Mahse anni ho hi an han um pha har ang reng hle a. He mitlai lamah hian anni ho hi lui lian zet kamah an han nang pha deuh chauh mai a. Hetia an han hmuh tawh lai hian anni ho lah ngaihthat hmel zetin lui kam tiau eng ruih hnuaiah lui kama lung lian tak tak lo bawk khep khup karah te hian an lo inkhur mup mai a. Mahse heng an awmna lai lui kam te hi chung lamah ngawpui chhah zetin a zar khuh deuh vek avangin a thim ruih thung a. Heti a hmun a lo thim duk deuh ruih hi Chalbura leh a keite kawlh hruai pathum te tan erawh chet that theihna ai siam saktu a ni thei zawk a. Hei hi anni pawh hian an hriat khiau avangin helaiah hian inmal philna rapthlak tak tak zawng a thleng ngei dawn e. Chalhlei leh Ngurhlei leh Raltawna te thaza chuan an hotupa chu an melh ran ran reng mai a. Tunah hian Zuanghlim khua te inbawhkhawmna atanga ral leh lamah lui lian zet kam leh lam thlang lam hretah hian an awm tawh avangin chet lak an chak leh hle tawh a. Mahse Chalbura zawng muang raih si. Mahse a hunah rang lutuk tak maia che thin mi a nihna hi a rawn lang leh a. Chalbura hian a kawi te hi rawl thar chet la phut duh mai mi an nihna hi thununa enkawl dan tawk a thiam a ngai hle reng a. Tunah lah ral ho an hmuh ruala an hmela huatna leh thathona rawn lang nghal avang hian rang taka inkhap rih an ngai tih lah a hre nghal vek a. Hei vang hian anni unau thum chu fiah taka melh kualin Kan hnai maiah kan mi duhte chu an awm tak reng khi maw? Marawh chu keini let za dawn a tam an ni a, hetiang hunah meuh hi zawng pasal tha khoh ber te pawhin ral ho an ni aia tam daih hi basa ngam takin ral an nawr ngawt ngai lo ve. An ni khi pakhat te te a kan phil bo an ngai hmasa ber a, an vaia thah mang lah kan tan thil harsa a nih dawn avangin an hotute khi kan thah ngei lah an ngai dawn e. Thawm chhuah lovin lui hi kan kan a ngai ta phawt a, tunah lah zan a la rei loh avangin kan tan chetna hun a la ping rih a ni ber e. Khalai thingbul phenah khan tawlh lut ta rih ilangin kan chawfun te kha i han bar ta phawt teh ang u khai, a han ti a. Chalbura rawt ang hian an thlang mai a thing lian fe mai zungthlar pheng duai karah chuan an han lut a. Heta an han luh diak hnu hian zing lama an chawchhum hmin sa an fun that te chu an han bar zui ta a. He mizing hian an vanneih a siamin vahrit pahnih lai an kap a. Heng an sahem hmin sa te nen an chawfun te an han kaih theh leh takah hi chuan an chhak lawkah ral ho te lah an awm ta reng bawk nen an chawlem pawh a kal tha leh hle tawh a ni. Zanriah an han bar kham meuh chuan lenglen hun an pel lam lek lek tawh a. He hunah hian Chalhrum hlepala in ralpui a phiar nasa leh tawh hle a. He a ral rel dan hian eng lam nge a zui dawn tih ngai changin a keite kawlh hruai pathum te lah an meng fim kalh reng a. Anni pa faza tluka mihring hlo awm hi an hnam lusei nu chhul hian a pai keu leh kher awm lo ve tih tur hi a ni hawt tawh a. He an mize dangdai leh kawlhsen em em mai hian inral nawrna karah chuan nunna lah a heh tih chu tunah hian a lang chiang tawh em em a. An kum a la naupan ngaihtuah phei chuan kum tling lova mihring lukhai an ni ngei tih hi an hotupa Chalhrum hlepa ngei pawh hian a hei hauh lo a ni. Chalbura chuan zan nghah rei leh hlek a duh thu a han sawi sap a, chutah a fate pathum chu zawi sapa biain, Khai le, kan thlang lawkah khuan changpui kung tam fe a ding thulh tih kha in la hria ang chu maw? Zawiin khang changpui te kha zuk kit ulangin in kihsa te chu phel sepin in khen zawm vek hnuah lui kam tui panna laiah zel khuan in rawn hnuk chho dawn nia. Fur lai ni ta lo chu tui hi a nem hle in a lang a, ral lehlam kan kai phei hunah sa chuan thla vang lai kai chho tur pawh khi a liam ruai tawh awm e, a han ti ta a. Rawlthar pathum te chuan an hotupa rawtna chu an zawm rang hle a, pa berin a tirhna lama an tlan liam lai te hian an che reng reng chu a zangkhai vah vek a. Rei lovah thawm nei hauh lovin changpui kung 20 dawn chu an han tawnin phelsepin an han kilh khawm a. He mi hnu hian an hotupa rawtna ang khan lui kam tui nemna laiah an rawn inkhalh chho ta a. Mahse an tawmna lai an rawn kai leh hnu hian Chelbura hian nghah leh hret a han rawt leh a. Zan rei lamah tui hi dai kai a duh avangin Chelbura hian hun hi a ren teh chiam tawh lo a ni. Thlafang vanglai la kai chho lo deuh pawh tlak lamah a hniam thla raih tawh a. Hetih lai hian chhimbuk te chuan tuipui suthla ah te chuan hnar an tum dat dat reng a. A karah zan lam sava hram chi te pawh uar tak takin an hram chiah chiah a. Lei hrik te la insiamtu tan an awrawl tawp tawp chu an hlan leh nauh nauh hlawm a. Hetih lai hian mihrang val rual pali te chuan an hlauhawmna zepui chhuah leh turin lui vang zau pep pawpah changel pum nen an tleng lut zal zal a. Hetia lui kuang lai lam pana an han inkar luh lai hian anni pali hian an tlak luhna luipui hi an chik nghal chat hlawm a. Rei lovah tui lai lam chu an va hnaih zui thuai a, helai an han thlen meuh hi chuan an inkarna mau chuan thawm a chhuah loh nan an hawlh dim tawh hle a. Hetih lai hian an bitum tur lui kam lehlama inhawt khawm ral hote tawmna lai lungpui kar atang chuan mei eng a rawn lang sen raih reng a. He mei eng hi lungpui bawk thluah te hian a hliah khep khup avangin a lang chiang lutuk lem lo va. Hei mai bakah ral hote hian ral an veng uluk hle ang tih hi Chalbura leh a kawite hian an hre lawk khiau a. Hei vang hian ral lehlama an kaina lai tur pawh thlang deuhah ni se tih chu an rel dan a ni a. An tum ang ngeiin ral hote riahhmun lungpui kar chu thlang lamah an han her thla a. Heti an inkar tawlh thlak lai hian ral hote riahhmun hi an thlek ngun tawh hle a. Rei lovah an tum hmun chu an zuk inkar lut a, heta tang hian vaukam lehlam hi an kai chho ta a ni. Chalbura chuan a fate pathum chu a han thlek ran a, hetia thla tla mek tawh eng dul tak hnuaiah a han dinpui det lai hian ralrel dan tha te a neih sa te chu a han hrilh nawn leh a. Hetah hian a tum dan chuan muang changin lui kam ṭiau pho hi insem darin zawh chho ila tih hi a ni a. Mahse ral hote buk hi an thlen hma pen zahnih awm vela hla ah din veka ral veng te chu thli thlai hmasak tur tih te chu a rawt leh dan a ni a. He a rawtna ang hian muang changin an han tawlh chho va, hetia tum dan mumal tak an neih avang hian reilotea ral hote riahbuk hrul chu an thleng chho ta a. Mahse anni ho hi lungpui kar hrang hrangah an lo riak darh nual niin an hria a. Hei mai bakah an ral veng te lah an insem darh hle niin an hre tlat mai bawk a. Hetah meuh hi zawng ral rel thiam Chalbura pawhin tawllet a rawt a ngaiin a hre ta a. He a ngaihtuahna ang hian a keite kawlhruai pathum te chu a han kan kual thuak thuak a. He mi hnu hian a beisei aia an lo fin avangin Zuanghlim khaw pasal tha te an phil dan tur rel tur hian thlang lamah an tawlh liam leh ta rih a ni.